Hun tha hun awm min buatsaih sak leh tu kan Lalpa hming chu fakin awm nawn leh rawh se. Amen. Pathian thu i ngaithla chhun zawm nghal ang u. Deuteronomy hmun 32 chang kua atang hian chang 13 zoin Lalpa chanvo chu a mite an ni a, Jakob ho chu a rochan an ni. Thlaleh ramah a chhar a, thlaleh ruak rum vung vung a, a vel a awm chilin a enkawl a, a mit naute angin a vawng. Mupuiin a bu a no a chawk tho a, a no chung a thla a zap a, a thla te a zar a, a la a, a thla a a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin a, ram dang Pathian ni lovin lei hmun sangah te a chuan tir a, lova thil hawng a ei tir thin a, lungpui ata khawi zu a dawh tir thin a, lungchang ata hriak nen Psalm 3 chang thum atangin chang a. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lainatna te a khumtir thin che a, i ka chu thil thain a titlaih thin a, chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Isaiah bung 40 chang 28. Isaiah hi zirna boruakah chuan bung thumah an then a, Saltan hma hi bung khat atanga bung 39 hi Saltan hma chanchin ziahna a nih avangin Isaiah pakhatna Proto Isaiah an ti a, bung 40 atanga nga nga hi Saltan lai chanchin ziakna a nih avangin Deutero Isaiah an ti a, Deutero pahnihna tihna a ni mai a. Chuan bung 56 atanga tawp bung 66 thleng hi Saltan chhuah hnu ziakna a nih avangin Isaiah pathumna Trito Isaiah an ti a. Hei bung 40 ka chhiar dawn a, Babulon salah kum 70 zet an tang a. Heng Saltang ho mang ang hian Lalpa vawi tam an au a, amaherawh chu Lalpa chhanna a thleng hlei thei si lo a. Van lam an thlir a an beidawng a, lei lam an thlir a an beidawng bawk si a, an tliak hnawk tawh a ni. Pathian pawhin min tanpui tur hian kan mang ang au thawm hre lo turin a beng a ngawng ta niang a. Ziak dangah phei chuan an ti hial a ni. Min chhan dam thei lo tur pawhin a ban te tih tawiin a awm ta nia nge an ti hial a nih kha. Chutianga tliak hnawk mai an awm lai chuan Lalpan Isaia kal tlangin thlamuantu thuchah a rawn ti ta a. A Lalpan mi beidawng te, saltang beidawng ngawih ngawih te a la hruai chhuak dawn a ni tih a rawn hriattir na a ni i lo chhiar ang. In rilruin in hre ngai lovem ni? In bengin in hre ngai lovem ni? Kumkhaw Pathian, Lalpa, kawlkel siamtu chu a chauh ngai lova, a hah ngai hek lo zia hi. A hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawn hah anga. An chauhin an hang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupui te angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang. Korinth thawnhnihna bungli chang 16. Chu mi avangin kan dawl lo a, kan pawn lam mihring hi lo awngrawp telh telh mah sela, kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zelin a awm zawk a ni. Galatia bungruk chang 15, hei vawiinah khan chang 14 hmangin chhun lamah kan inpuak ho tawh a, Zanah hian chang 15 na hmangin kan inpawl ho leh thung dawn a ni. Siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan lo pawh engmah a ni hek lo. Lehling tharah chuan siam thar lehna hi a pawimawh ber a, pawn lam serhtan leh serhtan lo ai pawhin a pawimawh zawk a ni, a ti thung a ni. Lalpan a thutak mal sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Leh zaninah hian siam thar lehna kan sawi dawn a ni a. Hei zanin inkhawm te piang thar vek tawh kan nih ka ring a. Tum khat chu zelah rawngbawlna kan nei a. Khawnge kan zawh chhin teh ang ka ti a. Zel tang meuh meuh chu an la piang thar lo ang a ka ti ngawt mai a. Piang thar tawh zawng ban phar lu ka ti a, an vaiin an phar a. Ehe, Zela hian piang thar vek a ni lo ang thu ka ti. Mak ka ti lutuk. Ka phur lak lo a, zawt zel teng ka ti a. Vawi sawm piang thar tawh phar leh ru ka ti a, an vaiin an la phar a. Ti zel ang ka ti a, vawi 20 ka ti a, a chanve ai tam an la phar thei a. Vawi 30 ka tih pawn sawm chu an la phar that. That thei a, a piangthar tam apiang kha an case a lian leh nghal a, an pui hle mai. Le, eng pawh ni se, piangthar hi maw vawikhat piangthar a tawk kha. Vawi 30 piangthar tawh insawi kha chuan vawi 29 tlem berah tawk an sawi a ni. Vawikhat bak kan piangthar tur a ni lo. Taksa ah pawh hian vawikhat pian a tawk. Tunge vawi hnih piang ngai duh? Ka pian vawi thum na te an ti la, tumah ni nawi dawn lo reng reng. Le, pian thanna chu chatuan atan vawi khat hi Lalpan tawk a ti a. Amaherawh chu siam thar lehna erawh hi chu chan nawn chan nawn tur a ni. Tlat mai na, chan nawn char char tur a ni. Niminah chaw ka ei tawh, hei Puma biakan min hruai a, ka puar hle mai. Mahse nimina ka chawi chu nimina tan a ni, vawiinah ka ril a ṭam leh daih ta. Nimina ka ei tawh kha vawiinah ka ring thei miah lo. Vawiin tlaiah chuan Pu Maringa'n min eipui leh ṭeuh mai. Chu nimina ka piang thar tawh. Mahse nimina mi mana kha nimina tan a ni. Vawiinah chuan mana thar ka ei leh ngai tlat tawh. Nimina ka thaw tawh ti la. Ring chin teh, vawiinah thaw lo teh. Nimin ei thawk vawiin ei ring thei lo, vawiin ei thawk nawm lo chuan i thi tho tho. Ka piang thar tawh ti mah la maw, siam thar lehna i chan nawn loh chuan i nun a chak ngai lo. Engti kawng maiin kan thupui hmaisawn zel ang u tih hi hmaisawn ngai miah dawn lo a ni. Engatinge Paula hi englai pawha a chak reng? Engatinge Paula hi a siam hraih reng dak ni a neih lo? Engatinge a rawngbawlna hi a nun zak reng mai le? Engatinge a chauh ve ngai lo kan tih chuan maw a chakna thakuih chu nitin siam thar in ka awm. Nitin siam thar in ka awm. He siam thar lehna hi ringtu chakna leh intuaihriamna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mankhuma Champhai a rawng kan bawl tawh a, chumi tum chuan an biakin chawkidarin chem a chher thiam a, ka zu chher tir ve teng ka ti a, enteh chem hi chi hrang hrang ka nei a, thing sahna chi ka nei a, hnatlanga hnim sahna chi ka nei a, sa channa bik tur chem hriam deuh sa duh lutuk tur ka duh. I thiam angem ka tia, ka thiam zawng tak a ti ni. A kan han uar dun khawp a, ka duangin a hriam loh vaih aw. I tin zawng pawn ka hlaih khawp aw ka tia. A ni ka over ve bawk, aw i tin zawng pawn a ak a ak hlaih hlaih mai ang a tia. Min chher sak a ni, hriam pawh a hriam hle mai. Ka tinah kan dah chin a tang chat chat mai ni. Sa duh dawn hle mai, a pu nen in ang reng a ni. Sa duh lamah chuan. Chuan a siam lutuk kha ka hmang phal lo a, ka car ah ka dah a ni. Chuan zinna piangah motor copy ah ka ti a, car ah ka dah ta ngat ngat a. Hmang miah loin kum chhuang motor ah ka phur kual a ni. Chuan kum khat hnuah Champhai-ah program kan nei leh a. Khawnge Champhaia ka chem chher ngat khan la chhuak deuh motor a mi kha ka tia team ka tir a. Ser vel nan i hmang ang. Chu taka chem a rawn phawrh leh chu maw, oi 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 hman chi hi ni tawh lo reng. Lo tui ek tlur a hman a hman chi kha ni tawh lo reng reng. A bil lutuk, a hmingin chem a ni ve ringawt. A hman a hman chi ni tawh lo reng reng. Kan en thin a, a bil si, a tui ek tlur mai bawk si a, e tiang a nih chuan chawkidar ah bawk a luh leh ngai nih hi siam thar leh ngai, chher leh ngai, tah hriam leh ngai, tuai thar leh ngai, ka zuk tuai nawn tir leh a, tah zet chuan a hma mi ang khan a hriam leh ta hraih mai. Kha chem kha ka ti bil miah lo a nia, engtin mah ka ti lo, amahin a bil ringawt. Ka ti tui eng miah lo, mahse amah awm reng khan boruakin a bawm a bawm a bawm tui ek tlut hman hman tlak a lo ni ta lo der mai ang khan. Ringtu piangthar chiang bal Lalpa in a duh tawk a chek riam tawh. A rawngbawltu Lalpan a nasa taka hman thawmna zet zet pawh hi maw a mak lutuk. Siam thar leh nan chan loh chuan reilo te ah khawvel in a bawm a bawm a bawm tui ek tlur mai a, a dak em em in sual lianpui khawih miah lo mahse hriat loh kar ah a thlarau nun a lo bil tui mai a, hman tlak lo a lo awm thuai mai. Nangni pawhin ni ve ka ring tlat. In buai si, sual pawhin sual hman lo a nia. Pathian pawn a hmang hman vak lo chu mahni buai buaiin in buai a, in kal reng rengin in kal chak hlawm ropui hi. In ri zung zung a, in liam vut vut mai. Heti em em a mi tul awm khawm hi. Umm a tha e. Amaherawh chu maw thlarau lama bil tawih Khawp hian sum kan zawng a, ṭhahnem kan ngai a, chhungkaw tan ṭhahnem kan ngai a, tir kan ṭang em em mai. Sual lianpui khawih miah lo mal a, i hriat loh karah khawvelin a bawm tui ek ve thuai chen ka ring tlat. Chuvang chuan testimony thar nei lo rawngbawltu. Pathian thusawi apianga Malaysia kan chhuk hma Tahan kan awm lai chuan ti tur a ni. Tahan awm lai testimony bak testimony thar nei lo. Myanmar awm lai chauh testimony sawi tur nei. Malaysia chhuk hnu testimony thar nei lo. Nimina mana chu maw vawiinah Bible engtin nge tih a hing a ti alawm. A ṭhawih a ti lo. Niminah chuan mana kha mana ṭha lutuk a nia lo, Lalpa pek a zahawm lutuk. Mahse vawiinah ei lian tum vaih chuan nimina mi chu nimina mi ser a nia, vawiinah ser thar ngai ang che hian a ni piang thar chiang bal mahna. Lalpa siam thar lehna te samawni thar, Lalpa tuai thar nawn lehna i chang lo a nih vaih chuan maw i hriat loh karah i bil thuai thuai ang a, inhre miah lo mahna. High School zirtirtua Sifa khian kan thawk ve tawh a, kum khat chhung Speaker ka ṭan hma chiah kum hian mahni in ka luah ve ran a, hei inpuan ta ila khawvela ka peih lo ber chu insuk leh eirawngbawl thleng sil hei ka peih lo ber a, thleng sil ai chuan nileng a rawr a chhut ka duh zawk daih a, a mak lutuk peih lo zawk nuam ve a ni hei chu. Ei rawngbâwl leh thleng sil hi ka peih hlawlh lo a, mahni a kan awm ve ta chu ka chaw chhum hna kan sawi deng. A dal te pawh hi a kan pa a chawm leh tho a nia, hran pahin chhum lo mai ang chaw nen chhum pawlh ila a inchawm sa a ni mai. Ka chhum pawlh nawk nawk a ni, ka tal ho ve khawp mai. Hei vawiin Pu Marina te ka va lut zawk a, a rin a lo pe ve hle mai a. Puma biakin ka lut tawh a, a lo te viau mai bawk a, kan KTP hruaitu in kan dak lut leh phei chu a, amah pawh leng dawn le tu kha khatiang tiat in ka kal luah ve that a ni kei pawh. In te reuh te ah pa te reuh te ka awm, khum te reuh te ka nei, dawhkan te reuh te a awm a, lah te chuan bel te reuh te in pa te reuh te in chaw ka chhum a ni, nen a, thin a na. Tah thlengsil ka peih loh em avang hian vawi khatah kar khat tla chawi ka chhum tawp mai ang. A min hmusit em lo chu maw? Peih loh zawng awm ve hek. Tunah pawh hei kan fellowship hruaitute ka rilṭam an lau a, ei tur a ṭha ṭha min lui a ni, hei duh em, hei duh em min ti zel a. Mahse chhung ngai ang chi chu puma biak pawn hei hi tha tih pawn ka peih lo. A mawi ka zo peih lo a ni. Ka peih lo tak tak ti reng bawl. Chuvang chuan kar khat tlai chaw ka chhum a. A lum ngei ve duh chang chuan ka herh lum mai a, a kang khir uaih i zel mai. Vawikhat chu second term exam chawlh ah Saitual ah answer paper ka va en a. Chuan third term kan lut leh tur, school kan bang, eirawng kan bawl tur, chaw kan chhum tur, ka chawpel kan hawng chiah mai chu A hma kar khat a ka chhum tawh kha. Kar khat chaw khawih lo a dah a chin kan hawng mai chu maw? An rawn thlawk chu a buai mai ni. Ka khawi pawn ni lo. A rawn hing uih hmawk mai ni. Ka sawi thiam lo a inchawhpawlh kha. A uih bawk a, a hing bawk a, thur tuau ka luak a chhuak a uak pawp mai ni ka ten lutuk. Kan en chiannak chuan ka chaw kha maw pa eng pa nge pawh ka hre lo tur thleng hian hmul thur mai hi a lo tawng hmul thur mai chaw hmul ka vei khat hmul a ni a ka ten lutuk kha a bel ka la khamah paih ka tum a thenawm nu a lo tlan a a pu chuan pu chuan paih suh paih suh mipa chuan van haw tak khawi ka lo sil ang a ti a eh sil mai ka duh lo bel ka nei rawh. A bel thar ka lei dawn. Tun atang chuan chawi a thin ka ring tawh lo ang. A thar zel hi ka chhum tawh ang. Chuti lo chu chawhmul, chaw uih leh chaw hing kha chu enteh ka sawi tumin man thiam em aw. Kha chaw kha ka chhum tirh chuan a tha asin. A tui asin. A lum vat vat ang. Mahse hranpa in va khawih chhe miah lo mai la, amah awm a awm kha eng engin emaw bawm a bawm a ti khan an lo thawk khup mai a, tho chi hrang hrang nen pa lo to hmul thur mai a, a hing huk mai ei tlak a ni tawh lo ang chiah hian. Nang pawi pian thar tirah chuan I tha khawp chuan ka ring. Mahse maw i inhriat loh lai khan siam ta lena chang lo a i awm i awm ngat chuan i inhriat loh karah i thlarau nun kha maw a mul thur mai ang. I hing hak mai ang. Pathian thu sawi tur nei mumal lo. A pakhat chu sawi tur phei chu maw a nuhul ve khawp a, pulpit meuh ah ding ve a, nula thianghlim sawm te kha sawi ve a nih chu. Nula thianghlim i sawm an ni a, a sap tawngin ten, a vai tawngin dos. Pangan a pangan fing an inzat chiah chiah. A thlarau lam thu chak a awm lo rih. Ngawi mah tur rawngbawltu tam tak hi chu maw Lalpa changa te samani thar phawrh tur nei lo. Chanvo tur kal vanga pulpit a huai em em a, zak miah si lo a thusawi ngam te hi kan tam asin tawh a. Senior pui pui, hul pui pui, ro pui pui. Ngaithlatute rilṭamin thleng ruak an rawn keng a, pulpit aṭangin bel ruak kan han sawm a, kei chu min en lo ula kan han ti. Haw daih hi chak awm asin. Khati chuan engtin nge lawm ngam Lalpa aiawhin? Te Samali thar Lalpa aṭanga chawn dawng loin a engtin nge Mipui hmaah Lalpa aihawn din ngam tih i ngaihtuah ngai. Chu tak chu ania siam thar leh nek an va han mamawh e aw ti rawh. Man a hing, cha hing, cha ching rei tawh ring tlut awm mai kha. Kum 20 kal ta mi bak te sawmni thar sawi tur nei miah lo. Chanvo zahawmna pawh hum zo lo khawp a ro em em mai a rawngbawl. Sunday School zirtirtu zingah pawh mahni zirlai pawh master lo em em mai, chhiar kuit thak ringawt. Chutah la chhiar sual nuap nuap leh nghal. Tarmit power lian tawk an rawn hmu ding. Mutthluk san daih hian chak awm. Dik chauh chuan theihtawp an inbuatsaih pawh eng ruai ni lo nak a lai a, ka inbuatsaih tha hman vak lo va an han ti fam vel hi chu lo chhuk rawh tih mai chak awm deuh sin. Zah pawh i zah lo a ni tih mai. Chuvang chuan rawngbawltu te hlei hlei hian siam thar leh ka ngai. A mipui te an ro a nih pawn mimalin an ro mai a, Beram bo ai chuan a pu bo hi buaithlak a inti a lo. Rawngbawltu bo thlarau lama tawngvai nasa lutuk hi fellowship pumpui a tuar ve thei tlat. Chuvang chuan kan ro inthup nan kan inhuam up vel a, inthup nan a tha ve rauh lutuk. Tur nei kal ngut ngut mai chanvo hmangin thangchhuah kal vu vu mai kan member te biak that ngam mang lo. Misual te ko hnai a nek a um hla zawk rawngbawltu han ngaihtuah mah teh u. Chuvang chuan eng nge kan mamawh kan tih chuan e siam thar lehna kan mamawh a ni tih hi a ni tawp mai a ni. Siam thar lehna kan ngai a tu pawh hian kan ngai vek upa pawn ka mamawh speaker pawn ka mamawh hlei hlei. Nang phei chuan i va mamawh deuh. Thlarau lam tui hna kang, thlarau lam ro em em, tawngtai la thu nung taka chham tur pawh nei lo, Pathian be ei phak lo, kan tawngtai ve pawn tawngtai chawrh chawrh mai. Tawngtai chawrh chawrh hi awm hi mahni ngei pawn Lalpa hnen a thleng lo tih kan chian ve ngawih ngawih. Lalpa te sawi lo ceiling pawh hi pel dawn em maw ni? Mahni ngaihthatna khawp pawh tawngtai thei lo. Pathian be eih pha lo. Siam thar leh nei chu kan ngai chiang alawm thu. Nuam ni khawpa Pathian thu pawh sawi thei lo. Nuam ni khawpa Sunday school pawh pawl la thei lo. Mahni hlimna tur khawp pawh zai thei lo. Kan han zai te pawh kan zai chawrh chawrh mai, kan zai lawl lawl mai, kan zai meng kuau mai, mi che chhia thlir duk duk chung tur a ro awm rih a tur. Kan inkhawm bang te pawh kan bang chiang em em, tui hnang awm lo lutuk kha an ngaihtuah chiang teh ang. Chuvang chuan eng nge kan mamawh siam thar leh nan? Vawikhat chu ka lehkha chhiar ka rilru khawih deuh a awm a. Paris a tih ni awm em? Mi pakhat hian a khawl chhia repairing dawr kha a nei a, signboard ah tar a ni awm em? Fiamthu a duh viau nge maw ni dawn ni? Khawl thil chhia eng pawh, buanṭui khawl, radio, television, khawl engkim chhia kan siam thar thei. Thinlung keh chhia tih loh chu ti kha ziak tel a ni awm em? Kher kher a na. Pakhat khan a rawn zawk kher a, a nih thinlung keh chhia lo kal seng si ngei ti ang a lan ti ve leh kher a ni awm e. A nih chuan hei chu khawvela siam thatna a awm lo a ti. A dik chiah, thinlung keh chhia hi chu maw khawvela siam thatna pakhat mah a khawl an awm lo reng. Kuala Lumpur ah pawh hian maw khawl thil tam hle mahse, Salai ah pawh sawn va zawk deuh dawr changkang deuh deuh ah sawn thinlung ke che repair na awm em a ti tuman an repair thei lo a repair theih na pakhat chiah awm chu ka kawh hmuh duh chauh a ni a siam thar thei tu chu pakhat chiah awm chu chu Lalpa hi a ni kan Pathian chu fakin awm rawh se kan Pathian hnena thlen tawh chuan maw siam thar zawh lo pakhat amah kan Lalpa hian a la nei miah lo zuk nia. Lazara a chhungten beidawng tawh a uih tawh ang an ti. Uih tawh kawla an kawl kha Lal Isua lo thlen meuh chuan Lazar lo chhuah rawh! Lazar nen ti nge ti? Ka uih lak lo! Nili ka ti lak lo! A ti lo reng reng. A lo chhuak uih ram ram mai ni. Pawn lam uih te chu vawi khat inbual a fai vek. I fa te ah addict i nei ve em? Hei zawng a uih tawh ang. Uih tawh kawl a kan kawl. Kan bei dawn em em a ni lo le kan community chhungah ruihhlo avanga kan en liam mai mai te an awm em? Beidang suh, Lalpan a siam thar thei. Lalpan a siam thar lai hmel hi ka hmu na lutuk tawh. KSKM kan nei a sual ber, sual ber kan ti hial ila. Sual ber ka tih chhan pawh camper e ti lovin car tinin mi vua kan khat kawngah hian min vawn a pawh ka tar min a kawi ngawk thei. A la duh tawk lo ka ban a se a, i vun ka seh thla dawn a ti a. E seh thla rawh, i seh thlak thei chuan pawisa ka pek belh ang che, ka vun hi chhah teh mai nia, seh ngat ngat rawh ka ti seh ngat ngat a, kei lah khan a nuam lutuk seh zar a seh zar tang rawh tang rawh ka lo ti a, mi an bum a na pawh i hre lo ni ka seh peih tawh lo a ti, kha nu kha a sual ve bawk a ni, a pian thar hnuah a chhungte inah kan va dah dawn a, a pan a kek chhuak leh duh zuk nia. Mami, i nu zawk. Nu hian hmangaih nan ngah duh, i nu ke phah vuan i ngaihdam ka dil ve thung rawh ka ti a. An nu ke phah vuan i ngaihdam an dil leh a, an nun chhuah rawh. I thih hun ei ruang chu kan la ang. Kan fanu i ni tawh lo. Ka ngaihdan ni lo lutuk a, in fanu hi Engah pawh sual sela in fanu nihna a bo hle nen. Keini inchhunna nei miah a lo pawhin a thla thla kan riahpui a, kan buaipui a. Nangni a hringtu nu leh pa hian in ngaidam thei lo maw? Ka ti a, ngaidam thei lo an ti tawp mai ni. Pawn an kek chhuak a nih chu. Kan runa lutuk a, in ngaidam thei lo TV ah inchhungkaw hming ka rawn sawi a ni aw. Pa berin a ngaidam thei lo he nu hi ka ti ang aw, in duh em? Kan runa lutuk a ni. Mahse maw mak lutuk, kha ti khawpa pa leh nu meuh pawn an ngaihdam theih loh chu a sual khat ang tih chu chiang teh u. Ve leh tlat a na. Chuti khawpa sual chu a ni. Mahse e, kum tham a la vei lo. Kum sawm pawh a vei hman lo. Kohhran lian tak pakhatah camp kan va neih leh chuan an kohhran ngei chu OB a lo ni vang tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. KS bawk Aizawl khawchhunga Kohhran lian taka OB nih tir thei khawp a siam thar leh theitu kan Pathian khan i fapa sual kha a siam thar thei, i thenawm a cheng kha a siam thar thei, rukru pa kha Lalpan a rawn bawl tu a siam thar thei asin. Engatinge kan beidawn? Engatinge kan beidawn mai? Setana nge taima ringtute? Setana nge dawhthei ringtute? Kan dawhthei lo fo thin a. Sual vang an thih nan Lalpa lawm reng reng si lo. Chuvang chuan in pasal te pawh an lo sual viau a ni maithei. Nu te u, ui tawh kawl a kan kawl hei. Lazara kha a ui tawng an tih kha Lalpan a siam thar a, a ti nung leh tlat a si. Darthlalang keh them nawi. Bawlhhlawh mai mai leh pen awm mai mai pawh kha maw mithiamte chuan an la khawm a, an rem khawm leh a, khawl hmangin darthlalang dang zawng zawng aia tovin darthlalang keh them nawi ti rawng chi hrang hrang an paih darh nawk nuai a mai hlawm zawk a kha a aia mawiin an siam thar a, to takin an leh leh thin asin a paihtute ngei kha khawtlang atanga kan hlawh hnu ngei ka lalpan a siam thar meuh Chuan maw, a nawt chhuak tu ten kan inah rawn tawngtai rawh, kan fapa min rawn kawm sak ve ta che ti min ko, min ko mai a sin. Lalpan a siam thar thei ti i chiang teh ang u. Hnawksak anga kan ngaih pawh hi ngeiawm leh huatthlala awm ber kan ngaih pawh hi Lalpan a la siam thar thei zel. Hnim pawh bawngpuiin duh tawkah peh kawlh tawh hnu pawh an lo thang leh a. An lo chawm lo leh asin. Theihai mu an duh tawh lo an paih mai mai kawng sir a mi pawh a rawn chiak a, a paih tu te ngeiin a rah hun nghak hlel takin an nghak leh thin asin. Khawtlang hnawm hnu kawng sir a kan en liam mai mai tawh nu pawh hi Lalpan luang sawp a ti tliak fithla lo vang a. Lakhu a ti mit hek lo vang. Lakhu rim chhe mai mai al thei tawh lo ang a lang pawh Lalpa chuan ka hmet hlum law law dawn tih ai chuan hmangaihna in chhem vam a duh a. Mi beidawng tliak hnawr tawh liang luang sawp tawh chu sawp chiang a nia, mahse a chhih chhum ai chuan luang sawp a ti tliak fithla lo ang, khawnge kan tung ding leh teh ang ti tang tang tu siam thar leh duh tu Pathian kan nei tlat mai a ni. Chuvang chuan kan zingah hian hei tunah pawh camp te kan rawn bei chho a, camper te pawhin an inkhawm ve zel niin ka hria. In lo beidawng palh ang e aw, beidawng reng reng suh. Lalpan a siam thar leh dawn chu a nia. Mi nu ui reh a, a ui reh inthup nana a pasal pawh thah sak tu Davida ngei pawh Lalpan a din thar leh asin. Ka thinlung a pumi ka chhar Lalpan sim miah lovin a ti leh tu asin, a mak lutuk kan Pathian hian mi luhlul zawna ngapui kaw chung thleng thlenga um luh tawh pawh kha Ninevi chhandam nan mi luhlul zawna kha evangelist ah Lalpan a hmang leh duh asin. Kan pulpit te en teh u, he thing kawi kual ching cheng te hi maw a cheimawi tu ni daih. Mam pil pel fel tlat ai chuan a kual ching cheng te ti mawi tual chang daih ang hian misual kawi ching cheng pawh hi Lalpan a kohhran ah hian amah chawi mawi tual tan sin hauh lovin Pathian in a hmang kir thin. Ruthie te chhungkua pawh kha ti khawp khan sual in a sawp keh darh. Pa ber Elimeleka a thi a. An fapa te Malona leh Kiliona an thi a, fa pawh nei phal sak lo khawpin an sualna avangin Lalpan a hrem a. Chutah an mo pakhat Orpin a phatsan a. Hmeithai pahnih rethei lutuk Ruthi te chhungkua Naomi te Lalpan a din thar leh tlat mai. Lal Isua lo pianna tur atana Zentel hmeichhia lo lang nawlh te zingah Lalpan a tel tir phal. Lalpan tumah hi a nawr ngai lo ve. A hmangaih ten a siam thar zel duh tlat a ni. Chuvang chuan inchhungkuai lo keh chhe tawh viau a ni maithei a. Mi zing a sawi ngam si lo. In nupa kar pawh lo keh chhe viau tawh maithei a. Nupa nun pawh kum tam hmang thei tawh lo. In hnungchhawn tawh, in nuih thei tawh lo, in tun khum reng te kan awm em? Mutna ah pawh khum si lehlam lehlam a inchhawng ve ve reng. Hmeichhe ti tau hi chuan blanket hian an leh pui thak a khum sir lamah an han muhil ber vel a, pasal ten an va khawih dawn a, muhil a tir an chang ṭek reng a, tikhan ka hrem e an han ti ve a, an khawngaih thlak awm min hrem ve thiam dan hi a haw na lo daih daih. Nuho ti tau hi chuan khawngaih thlak awm em? Chuvang chuan maw pa te u, An ang te ang ti pawh a si u. An committee ti reuh. Ren a Pu Rosiam a ti a. Nu ho thil tha duhna avang leh thil fel lo an hmuh avang an ang hi chu ang tih loh tur, an committee tih tur a ti a. Chuvang pa ho khan khing zel lo ula an ang hi. An committee a nih hi ti ve ul. Nu ho pawh amarawh chu committee rei lo ul a. Committee rei hi chu pa thin hi a thawk ve hman tawh thin sia. A committee zo thu a i tuai ul a. Nu ho chuan fel a. An ar tawp lam an nui chhuak leh hawr hawr thei a. Duh tawkin an tir phawt mai ila. Hmeichhe ang chak tawh hi chu hetlai a so bet. Met mai nia an inbun thawn vat vat loh chuan an puak keng tih te a la awm. Nu thinchhia pakhat ka hriat phei chuan thinchhe khawp a e. Tukverh a nawng a ni lo chhuak te hi nu zaidam ten aw ni thar duam kan hmu leh tan te lawm thut sawi lai a ni thung chuan ni lam a en vung vung a, lo chhuak leh sen leh ta sung rawh ve a thin a ring e. Thla leh arsi eng te an thlir a nu zaidam ten Aw thla leh arsi, i ruat te ka ngaihtuah chang chuan mihring eng nge maw ka nia mi hriat reng thin hi an tia lawmthun sawi mawlh mawlh a nu thin chhi pakhat chu a en vung vung a arsi ho kha tul teh tuah lo e. Hmeichhe an hmang hi chu maw an tia maw mi a hahthlak Bible pawn engtin nge tih kha hmeichhe an hmang chu A kiangah mai chuan in chung chhip kil a awm pawh tha zawk a ti a. Chutiang pasal in an ni chu in khawngaih thlak awm ve awm in mipa te hi le engpawh ni se in nupui te pawh siam thar thei ang a reng mai kha. Chu kan sawi tawh kha, nu pakhat thinchhia phei chu pasal kap deng intlarungin enge chawmei siam a tia tial leh tawk a bai a kha nu sual a aia sual hi ka la hria nia. An pan enge chawmei siam phone in a va tia tur an ti Kha tiang em em a nu thinchhia chu nam loh turah ka ngai a. Engpawh ni se, Lalpan kan nupui te a siam thar thei, kan pasal te a siam thar thei, kan fasual te a siam thar thei. A luhlul ber kha maw, an luhlul nen tha zawng an hman vek vek chuan thil tha tih nan an luhlul tlat a, man changkai a nia, an tuar a chhel duh si. Khawnge, thih ngamin suah suah rawn ka bawl tawh a, Lalpa rawng hi thih ngamin kan bawl ve teh ang an ti tawh mai ni. Thil sual tih nan hah takin ka lo bei tawh a, thil tha tih nan leh ka Lalpa tan hah takin kan bei ve teh maw? An luhlulna tha zawng an hman tak tak chuan maw an that duh a ni. Chuvang chuan beidawng suh u, Lalpan a siam thar thei vek. Nicky Cruz. Khawvela mi hlauhawm ber an ngaih thin. Naupang huai bak tap bang thei lo pawh Nicky Cruz a lo kal eng en tih chuan tap ngam lo khawp a naupang tap thlem nana an man thin meuh. David Wilkerson an luh chilh meuh chuan a thinlung a tui ral a, mittui nen chingchil Lalpa mah tlawm ral zan ta mai. Ula tu Lalpa hian tu pawh a siam thar thei tlat mai le. A kha ka sawi tum loh hlir hi ka sawi zel hmel lai chu mak ang reng kha ka sawi loh tur hlir a ni kha. Sermon ka la sawi miah lo nia. Hei in fel em em na chu sermon in ngaithla rei peih hi nia. Ka sawi rei pawh a ni lo, in ngaithla rei peih peih lo chung chuan ka sawi rei ve a ni. Tunah ka sawi rei chuan min haw suh u, nangmahni ka inhau ul i ngaithla peih lutuk a ti ni kha in ti thin reuh, keipawh min ti hah. I ngaithla peih lutuk in ni min ti lawm lo khawp mai. Hei mahni tawi bawk, sawi tawi bawk, hei a mualpho thlak a ni. Chuan mahni tawi pawn han sawi sei deuh lek ila a balance ve deuh lek a. Speaker hian chu sawi dan chin hi kan nei a, pakhat chu tumah muthluk hma a tawi te a sawi zawh vat a ni. A pahnihna chu a muthlu dun muthluk hrep hnuah an rawn harh hnuah pawn ngaihthlak nek khawp law law sei sei Chuvanga ka duh ka thlang a, ka duh duh lo muthlu se an harh hnu atan kan sawi kual nge tiang ka thlang ta ni zanin chu min hrethiam dawn ni tin kan lo kal nei a hla em a. Chuvang chuan sawi tawi kha chu ka ui ve bawk a ni. Thlawhna fair a to bawk si, hotel thlenna a to bawk si, i min thlen nawm tir bawk, insum sian zo zo ka ngaihtuah hian tawi te sawi chi ka ni lo. A invan fel tak e aw, lo ngaithla ngan ngan mai ru aw. Le siam thar lehna rau rau pawh zaninah hian mupui anga siam tharna bik kan lo chilh dawn a ni. Hei LB Compton-a chuan mupui chanchin ngaihnawm zet maiin a ziak a, inchhiar ve fo in ka ring a. Amaherawhchu LB Compton-a ziak ka chu inhmah nan ka hmang dawn lo a. Lalpan min pek dan hrang hrang i awm ve a, mupui sermon pawh i ka lo ngaithla ve teuh tawh a, mi hrang hrang sawi dan te, tin a then pawhin mi sawi dan copy leh chhawk te te pawh hian Lalpa atanga dun ni lem lo te pawh ka lo ngaithla ve teuh teuh tawh a. Engpawh ni se zanin an inngaihthlak dan tawh nen a lo inmil lo palh a nih pawhin dawn dan te a awm ve thin avang hian kan thlang ve a ni a. Engpawh ni se mupui anga siam thar lehna sawi kan tum dawn a ni. Hei mupui hi an lo ropui khawp mai a, an life span, an dam kum pawi kum 60 te an lo dam tling daih mai a. Tin, ziak pakhatah phei chuan Kum za chuang dam pawh lo awm a ni Mupuiah hian an lo ropui mang e aw ka ti a. Tin an ropui chung chuan em em na chu sa ṭhing a ei ngai lo. Sa thar lam ngat a ei a. A naute te pawh sa ṭhing a pe ngai lo a, sa thar lam ngat a pe a. Hemi tihfiah nan an kan zinna ah thingtlangah mu an lo khawi hlauh mai a lei kan dil a, hekhai kan lei lei lo ang a thlawna kan peng chu an ti ang rawh a thlawna in pek maw chu team pawisa in kan lei nge kan ti chung pawn a ngai lo i a thlawna min laksak chuan kan lawm ngawt ang a chan chu nakinah kan la sawi ang an ti a. Eng emaw chu awm ka ring reng a, chuan a thlawn chuan min pe ta ngei a, Sachin a ei ngai lo tih kan hriat ve sa vangin kan team zingah pawh tlem a hausa deuh ber a kan ngaih. Officer lian tak a nu leh pa te chu chu khawi tir ang kan tia, kan khawi tir a, kar khat an chawm hlei thei lo. Fiamthuin an tia, an pa ber pawn. E, kan fate zawng zawng chawm ai mupui pakhat chawm a hauh tak zawk. Zingah an bawng talh, an vawk talh, an an lei a, an pe a ei mai a. Tlaiah fridge an dah chu kan pe leh dawn a, duh miah lo. Sa duh tui lutuk, nangni aina duh tui ang. KFC te chu duh teuh lo ang. Frozen lam phei chu la tan mah ti lo, a thar lam ngat duh a ni. Chu chuan ringtu nun chu chaw thar zel ei tur kan ni. Rawngbawltute pawn kan rawngbawlsak te hi thlarau lam te sawmawni chaw thar lui zel tura thlarau lama hausa tura Lalpan min kohna entirna a ni phawt mai. Kan Bible-ah mupui leh ringtu a tehkhin a, mupui la naute a hruai dan leh Lalpan a fate min hruai dan a rawn entir leh a. Entir nei hlirin kan Bible chang chhiar kha kan han chhiar a nia. Tin, mupui ropui em em na chu thlipui a lo thawk dawn a, rial an rum vawng vawng mai a. Hei naupang lam chuan rial rum pawhin hre lo mai thei a. Tin, Malaysia hi one season a nia, in tawng vak vak lo mai thei a. Mizoramah chuan kan tawng zauh zauh a ni. Mahse, cyclone te pawh kei pawh min nuai hrep a, rapthlak khawp mai. Ka thlen in zawng zawng a nuai chhe dar a, thenawm zawng zawng a nuai chhe dar a. Ka thlen in pa bang lutuk in silai a rawn pu chhuak vauh mai leh nghal a, i kap dawn a ni ka ti a, fiamthu hun lo. Silai ka pu tih pawh ka hre leh nem a nasa mai. Marsen Cyclone 91 nge 90 chuan ka kum ni ta in a rapthlak tak mai nia rial an rum vung vung mai. Chhum chhah duk lutuk a inbuan leh tuk Tawp meuh chuan mihring chauh a nei lo. Ramhnuai ramsa zawng zawng an chi ai a, sahimna an zawng a, an nunphung an hlawk vek a, sava thlengin lei lama tla chi thlengin an tal buai a. Ramngaw lalpa kan tih sakei bak nei meuh pawh rial rum thawngah chuan a zam chhi a ni. Puk a zawng ruai ruai mai a, dawlh a, a lim zawk zawk tawh mai ni. Saipa dawp kan ramsa nei len ber meuh pawh rial rum thawmah leh chhum duk pui puiin buan leh thlipui a rawn thawk turah meuh chuan Saipa dawp pawhin awm ngaihna a hre lo. A nun a lek vu vu mai kiu ruai ruai mai phen tur bih rukna a zawng a ni. Mahse, zam ve lo pakhat a awm. Hlau ve map lo pakhat a awm. Chu chu tuna kan sawi mupui hi a ni. Mupui nen a hlau ve lo. Thlipui lo thawk chhuam in buai leh dup dup chu ani chuan hlau hauh loin a en vawk vawk mai, thlir vum vum mai. A thla khup ve lo. Biruhna, phen tur, tawmhulna a zawng ve lo. Kha thlipui kha a ni. A pan zawngin a ni tan a lak ni. Ama lamah tan hmun a insiam a le. Chu thlipui sut tlang tur leh chhum duk sut tlanga a chunga thlawk chho turin ama lama inbuatsaih a, a tawmpuk atangin a rawn invawrh chhuak a, thlipui lama pan nget nget mai ni. Tikhan thlipui lama pan ngeuh ngeuh mai, nakinah thlipui leh amah kha insut a siah mai. Thlipui force na lutuk leh ama force na lutuk an insu pawp mai ah khan thlipui chakna hmang khan a invawrh double ta a ni. Tah chuan thlipui a nat poh leh a invawrh sang a, chhum chungah, rial chungah, ruah chung daihah a invawrh chho ta nawlh mai a, a chungah engmah a tihbuai phak loin thlazarin a thlawk delh delh mai a, chhum a chhuk thlir a, rial a chhuk thlir a. Au khu chhum ka kawmthlang pa kan sawi tum kan man thiam em le? Ringtu dik tak chu mupui angin Lalpan min siam thar a, mupui chu chhum a dawn tlangin, thlipui su tlangin, chu thlipui nap zet a mei vawrh chhoh nawlh na hnuaiah a chungah thla zara thlawk thin ang hian ringtu dik tak te chu Harsana thlipui nuai mah se, ani Myanmar lama kan unau kan chipui te vek in nia. Politics dik lo avang tein chi ai tak leh thlaphang takin an ngawlpui a hnam a hnamin a chhungkua chhungkua in awm pawh awm khawp theih loin ti hian mang angin kan tan tlang a ni. Amaherawh chu thlarau lama Lalpan mupui anga siam thar tak tak te erawh chuan Mi dawi zep chu harsatna in a bawh bet a, mi huaisen erawh chu harsatna in a kai tho thin tih kha a takin a thleng tlat. Chuvang chuan mupui ang ringtu dik tak te chuan thlemna leh thlipui min nuaitu ah kan buai lo a, lungngaihna chhum duh pui pui sutlangin rin a thla zarin a chungah hnehna thla zarin kan leng thin. Chahna ruam chu nui chungin kan pal tlang a, lungawi lohna khawvelah lungawina hla sain kan zai a, an innatna khumah ngei khan thlamuangin Lalpa kan fak thin. A mak kan ti a, ringtu dik tak nih nan tlat. Thih lui kamah zaiin i hming ka fak ang. Thih lui kamah zai Lalpa hming fak theihna. Phurinna men lo chu chhungril lam Lalpan a siam than hna avangin kan thlawhpui a. Kan fate sualna phurritin min uai chau zo lo va. Hnehna thla zarin thaw lehna thil tih theih na hmangin harsatna chu min bawhbet let tir a. Hnehna puan min sin tir a. Kan retheihna chuan van hausakna min neih tir ta daih mai. Kan lei taksa awngrawp tel tel chuan kan thih ni a hnai tial tial a, vanram kan hnaih tial tial a a ni. Retheihna hmunah ngei khanval zaipawl zai nih hriain, retheihna hmunah nun hausa neiin Lalpa fakin kan zai thin tlat mai lah tiru. Kan dinhmun kawngaihthlak awm tak min kawngai min ṭahtute zawk mittui kan lo hrul le. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min kawngaia min lainat ngawih ngawihtute zawk kha E kai thlaphanga te chu Lalpan mi ngaihtuah thin, Lalpan mi ngaihtuah thin kan ti thin alawm. Mupui chu chhum chunga a ni thlawh ni. Thlawhna ka chuan apiang hian ngaia ka neih thei lo, ka chuang tam ve ta fe mai a. Mahse ka chuan apiang hian ka rilru awm chu Quintal engzah nge ni thlawhna hi tih rilru an awm phawt mai. Chutah bungraw rit pui pui an han phur lut zut zut mai, bungraw an fang ah vek. Chutah thlawhna chhungah kan han lut a, kan bulah quintal khat nu lian pui pui, paruk lian pui pui, thau deuh deuh, vaidul kir deuh deuh a hlap hlang ni awm tak an han chu kan hmuh. Mai ehe thlawh nei tla tuk mai nga a break te fel rang a chhung chuan thlawh lai na uai kan kan uai rit lutuk a kan tla tuk mai a vawikhat pei chu kan hma zawn ah chhum duk deuh mai a lo awm a che ka de zawr zawr mai a rial nge ruah ni ang aw ka ti vat vat mai hetiang anih chuan thlawh chhum duk chhung a kan luh vaih Chuan aw le, min ben vaih chuan kei chu ka piang thar le, ka bula mi chu mei dil a tlawm si ti te ka ngaihtuah a ni. Engpawh ni se, tinge ni aw ka ti laiin pilot min a del lo e. Pilot chuan chhum duk a hmu chiang e. Chuvang chuan a thlawhna control a leh Chung lam a invawrh chho a invawrh chho a, chhum a duk poh leh a invawrh sang a, a chungah kan thlawk ta daih mai kawl pheh te chu a khu kawl kawmthlang a khu pheh kan kawmthlang vek a chang ta tlat chu khang kan bungraw rit pui pui kan ken zawh mang lo te thleng khan Lengpui Airport ah min tumpui fel thlup mai a ni. Eng ang pawn rit mah sela thlawhna chakna in, pilot thlawhna khaltu thiamna in kan tum hmun min tumpui fel ang hian a ni. Kan chhungkaw phur rit, kan retheihna leh eizawnna tlachhia phur rit, kan hrisellohna phur rit chi hrang hrang te chu maw min uai chau tu ah chang tawh lo a, Lalpan kan nun pilot ah chang tlat tawh vang leh Thlarau Thianghlimin min siam thar tlat tawh vangin chung kan harsana zawng zawng nena van kawtler a tum thei turin Lalpan mupui angin min siam thar thin. Lalpa min chu fakin awm rawh se. Chu chu min hun dan a ni tlat. Harsana pumpelh turin min ko miah lo. Sut tlang turin a ni min ko ni. Thlipui tih reh tum lo, tui fawn tih reh tum lo. Isua lawngah chuan ve vangin tui fawn an pumpelh lo. Mahse tui fawn karah Isua vet an kal tlang. Harsana tui fawn kal tlang thei turin keimahni zawk min siam thar a lo tum reng a lo ni. Le dawt leh chuan mupui hian chaw tui ti tam tak a nei a. A tui tih ber te zinga pakhat chu rul sa a ni tlat pek a. Hei rul hi a hlau vek vek chuan an lo hlau khawp mai a. Kei hlau miah lo ka ni thung a, rul hi ka hmuh tawh chuan Eden huan atanga haw tawh ka nia. Chuvang chuan ka va lung phal lo. Man phawt mai kha a ngai a, ka man zel a, Khaini hmuam in awm em? Kan ti kan zawng vat vat a, Khaini hmuam an awm loh pawn tuibur hmuam in awm em? Kan ti a, an lo awm hlauh chuan kan thi lai a, an zawi zan zel mai. Engzah nge ka man tawh maw? Rul in man nem ve tawh viau mai. Vawikhat phei chu kan cruise kan camping neihna tur Kohhran pakhatah upa ho te leng kan inzui a, vestry ah inrek leh mai dawn nia, nangni chu hei tum thum in rawn lut nawn tawk an kohhran a, a neitu in nih kha aw, an ti a ni e, nia vestry hi kan chan tawk a ni kan ti vel a, kan lut tur ka rul a tleng lut ve ta zuk mai, hmakawih tur kan nei chhe khawp mai, kan pastor pakhat khan tiang a va zawng a, Vestry a zawng lut a va vawk hlum a tum a, hei va lum suh, va lum suh, biakinn chhunga tual thah loh tur ka ti. Kan nau a chuan, kan riak dawn sia a ti a, nia riak dawn e, ni pawh riak dawn, kan riak ho dawn. Chuan ti maw ka lo ngaithla ru, he rul hi tuman thah loh tur. Sual zuai bruk nei chu rawh se. Chumi zan an tawngtai nasa si ka theihnghilh thei lo. Zan lai pel rawk thlei sual an phuang a ni biakin a a lo tha khawp mai inpuan nan. Le rul chu nia a hlau mi chuan a hlau viau mai a. Kan thianpa kan team member pakhat hian a thianpa leh chhawng rul hlau zet chanchin min hrilh a. Vawikhat chu Kan leilet a kan kal turin an leilet bulah hian kan leilet a awm ve a ti. An nupa in an feh ve a, an nu khan a pasal hnenah, Mama pa, rul hi rawn tlem chhuak thut ta se i vawrh hlum ngam ang em? Min chuh rawn tum ta mai se i that ngam ang em? Tih ka zawh tum a ti. Sawi pawh sawi tluan hman lo a ti alawm. Mama pa an ti a, an pa khan, Eh, eng e? Rul an ti hman chauh a, an pan chen ta. La tawk a chei khawiah khawiah an nun a awm lo. Awm ta si that ngam ang em tih zawh che ka tum mai chauh. Nep lutuk a an pan ral te ta chen a awm lo tak tak in. Min zawk dawn a nih pawn rul ti hmasa lo la, i that ngam ang em ti hmasa ta che. Rul a hlau hle mai. Ni e, a hlawm reng, a tur pawh a hlawm reng. Mahse maw, mu erawh chuan rul hi a chaw tui ber a ni tlat. Vanlaizawnah chaw zawngin an thlawk veng veng mai a. Mupui kha. Hei mupui hi a an deuh ber an hriat. Bible a mupui ang hi khawvelah hian a awm tawh chiah loin an hria a, a extinct tawh niin an hria a. Amaherawhchu a an deuh ber nia an hriat pawh hi extinct ve deuh tawh khawp mai. Tunah hian Central Africa ah khuan chutiang mu chu chhiarpui an nei a, 30,000 vel la damin an hria a. Chutiang mu ho chu An thlawh san record ah chuan meter 10,000 1,300 a sang, chu chu feet zawng chuan feet 30 sang sarih a sang ah an thlawk thei tlat mai. An lo pui viau mai a. Tin, chaw zawnga an thlawh chhuah hian nitin hian darkar ruk atanga darkar sarih boruak ah chaw zawngin an thlawk thin an ti a, an chaw ruah danah chuan khatiang kha thlawh duh dan a nia. Chuan Vanlaizawl ah chaw zawngan an thlawk a, an mit tha lutukin lehlam an han thlir a. Keinin rul kan hlau em em, thingkual thingkung a inkual rui mai, hlau kan tlan chhiat kha Ani chuan a hmuh chuan a chil a ti put tlat, a chil a put tlat in sawhhlawm lutuk an ti kha, ani chuan khu chawhmeh KFC a ti. Malaysian awm a, Malaysian tawngin ka hre lo a, vai tawng chuan sabzi a ni, chawhmeh chawhmeh phur tawkin an bir thla nghal a. Chutah a tin zum hriam lutukin rul chuan ṭham tlum thawih mai, rul an ṭang hman lo, an mar zawk mai. A hmui hriam tawkin a ring a, an chil a len thing nawk mai a, rul ring ru tliak phei rui mai. Rul chu taksa pumpui a nghawng a nih vek hi. Kawng ruh pawh a nei lo, nghawng ruhin a tlang phat. Mahni phu tawk a nghawng sei ber. A mawng thlengin a nghawng a nia. Necktie awrh ve dawn se rem lo pawh tak a ni ang. A va han ṭham chau rang ve leh ber. A sawp chau rang lutuk. Tikhan a vun a pawt lip pawk pawk a, a sa ei mawlh mawlh mai. A ni lo le thlawhpui vang vang a bu a, a naute te nen nitin kum thar ruai an then. Mahzan nawn ni ni ringawt mai a va han tha em turu. Tichuan rul chu a ching chau a, chaw ah a hmang a, chak nan a hmang. Chuti ni chu kan Bible chhiar ah mu leh ringtu min tehkhin a. Kan Pathian thu chuan mu leh ringtu min tehkhin a. Mu chuan rul a ching chau a, chaw ah a hmang a, chak nan a hmang ang hian ringtu dik tak te chuan kan thlarau chaw hi rulpui tar diak awlh a, sual leh an hnathawh harsatna lo thleng thin a hi ringtu thlarau lam chaw a ni e. A mak ti ru, ka tu sawi dan a pawl chhuak ka va ang e. Ringtu chaw chu rul a ti. Rul sa. Mahse rul te an chawngkawr ka sawi tawh lo aw. Diabol rul pui tar sual leh hnathawh ngei mai a tur la awm hian min chuk chuan kan ti thei. Mahse kan chhang chauh erawh chuan kan chaw tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu chaw hi Amen a ni aw. A tirah kan sawi tawh kha, puitling chaw chu chawrung kan ti a, naute chaw chu mam mam a ni. Puitlingin mam mam an tih kha chu a dik thei tawh lo. Chuvang chuan harsatna, buaina, thlaphana lo thleng thin hi ringtu dik tak chuan chaw atan a hmang a. Chu ngei chuan thlarau lamah chakna thar a pe a, Diabola leh sualna tawh chingchau a, hnehna a chang thin. Hei hi ni ringtu Lalpan min phahna chu. Tun chuan crusade in chan loh khan a chhuak em le? In rinna chu speaker lo thleng a min tawngtai sak a malsawmna kan dawng puat puat ang chu. Van atang malsawmna lo tla ruih ruih a ak mawlh mawlh ang chu. In lo ti ni mai thei. Ni lo, ni lo. Harsatna karah thlarau chaw hmu turin Lalpan chhiar chu a duh. Tah hiam chuan lung chu chan pawh leh chem tah hriam nan a chhang hian kan hma harsatna lung chang pui pui lo awm thin te, UN lam kan dawr fel hleih theih lohna te, helai kan eizawnna tla chhia te, police in min veh min vehna te, heng te awm lo phei se chu aw Sumdawn phalna permit an neih mai ula chak bo lo ang chiah. Synod Revival in chah teh lo. Oi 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 hotel changkang deuh deuh insiam anga helaia Pudu Pudu hotel aia tha tha te an neih mai ula chu aw oi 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 thla min lakpui teh lo. Vanram pawh in ngai teh lo. In in a tia vanram in ngai ta ni. Chuvang chuan khualzin in min theihnghilh lo. Helai Malaysia chu kan kan mikhualna ram mai kan khutah kan inphumna tur chu US te a ni. Chuan kan thlarau erawh chu vanramah hetah nuam lutuk mai ula chu a inan tlang sang awr awr dan dawn si. Mizoram mite chu Zoram in ti chu in budget ah kan buai lo in an ti ngei a. Mahse chapo thei lo in Lalpan tian an hual vel ta cheu a, heng te avangin kan inchimai leh nawk nawk a ni. A va han tha em aw. Le engpawh ni se chu rulpui tan ngei chuan tham chau a chaw a a hmang thin ang hian chahna ruam an zawh in tuiin a awmna te an insiam thin. Min ti thap tu, min ti lungngai a, min ti hlawm thin tu Diabol leh a hnathawh ngei mai hian vanram min thlir tlang thiam tir a, kan bawrhsawmna te hian chatuan kawl em min ngaihzual tir a. Chu chu ni Paula'n kan pawn lam taksa chu awm rawp tial tial mah sela kan chhungril lam chu nitin siam tharin a awm zawk a ni a ti tlat. Chu chu ni, tununa suahsual rawngbawl kan tih awp in la hrisel em a ni. Lung tha lo nei ve teh u. Khawl vuah ngai ve teh in sual peih teh u lo. Biak theih lo in tlu tlu ve teh u. Ni ka hre lo deuh. Tawngtai lo theih lo ringawt mai ni. Lalpa, Lalpa kan ti lawm lawm mai ni. Chuvang chuan maw damna inkhawm te beisei reng reng chu. In dam lutuk i in thlarau in a tuar a ni. Natna inkhawm te nei la chuan Lalpa an dam lutuk an kal chak vut vut si maw. Kal hnuang hnuang turin rawn siam la chuan i i tel lo chuan Lalpa vawiin ka dam zo lo ang a ti khawpin rawn siam la chuan an hnaih deuh ang tih mai kha mahse ka ti chu ka ti dawn lo a nia. In lo hlau ang e malsawmna ka ti sak dawn cheu a nia. Kan dam lutuk hi buaithlak a ni. Bible chuan Thlarau in a peih ti sarawh chak lo a ti a. Malaysia nei ni thum chauh ka la awm na a, ka thil hmuh chhuah chu Bible ziak in ti let ling. Bible chuan chu thlarau in a peih ti sarawh chak lo, nangni chu in ti sa chak in fit lutuk kil tin in thleng zung zung a, vawiinah pawh kan kal deng deng a, hei pawh kan Mizo dawr hma, hei pawh kan Mizo dawr hma in ti chu In va in daih ve. Singapore ah pawh va phei leh lo awm leh thawm in harh em in dul a kir lo chuan pawhin lo kal nasa em a ni. In thlarau zawk in a tlin lo. Bible chuan thlarau in a peih tisa chak lo. Nang nih in tisa chak. Thlarau in a tling lo. Bible in ti leh ling zo. Engtin nge maw kan ti ang le? Le, eng pawh ni se, roreltu bung 14 chang 14 ah Samson a thawk thiam. Kan hria. Samson thukhirh, Thukhirh ka zawt ang che u, min chhan theih chuan silhfen silh 40 ka chawi ang. Min chhan theih loh chuan in chawi ang. Samson a thukhirh kha vawiin thleng hian thukhirh a la ni reng. Eng nge thukhirh kha in hian ei tu ata ei tur lo chhuak, chak tak ata thil thlum tak lo chhuak eng nge a ni? Kha zawhna chiah kha. Ka ta ei tu ata ei tur, chak tak ata thil thlum tak sakei bak nge sawi na a ni. A nula rim tur kalkawngah sakei bak nen lo seh tum a, Samson a thlarau a khat ni ni van a ring lo elh tliak a, a thi a. A va kal nawn leiin khawnge sakei bak nen kan ti nge awm a ti a va en a. A thi chiang bawk a khua in bu a lo chep a, a thlar a la ei a lo thlum ta hle a, midang pek atan a then a keng leh nghal. Chu chak tak ata thil thlum lo chhuak, eitu sakei bak nei atanga ei tur lo chhuak kan man thiam em? Kan mihring chak a nei Lalpan a chhuai tliah hunah midang tana ei tur a lo chhuak ang. Thihna ram atang lo chuan maw thawhlehna ram A luh theih miah si lo. Kan thi lo lutuk hi buaithlakna lai tak chu ni tlat mai. Chuvang chuan eitu, min eitu tur zawk atangin ei tur kan hmu a. Lungpui ata khawi zua dawr tir a, lungchang ata hriat nen a tiang khan Numbers bung 14 chang khua mi ei zawh hmang an ni. Chu Kanaan rama cheng te kha an lian lutuk, an lakah khau ang lek. Anni pawn khauang lekin min hmu. Keini pawn khauang lekin kan inhmu. An lian lutuk mi ei zawh hmang an ni. Mahse Joshua chuan kan tan chaw an ni mai ang chu. Hmelman len pawh leh kan chaw a lian a ni mai. Kan hmelma te an pawr poh leh an tlu thawng a ring dawn a ni mai. Joshua chuan, Kaleba chuan kan tan chaw a ni ang. Midang zawngin chaw ah min hmang mai ang, mi ei zawh hmang chu. Mi ei zawh hmang kha lo kan chaw tur. Rul mi chuhlumtu kha lo mupui chaw tur. Chu tak chu ni, helai kan man fuh hun hunah chuan damchhung ni chhiar thiam ang. Insumdawnna leh Kristianna tlak hnim karah pawh damchhung ni chhiar thiam zel ang. Inretheihna mittuin testimony thar a rawn luah chhuahpui ang a. Chu chuan mi dang nun a chhawm ang a, in rawngbawlna a nung chiang. Chutiang zawk tur chu a lo ni reng mai a, kan chawk tur a ni mai. Helai ka ngaihtuah an lian hlawm reng a ni. Joshua leh Kaleba pawn an lian lo an ti miah lo. Mahse an chian em em chu hmelma len zawng an te lo. An len poh leh Pathian inpuanna a hrawl dawn chu an chiang tak mai. Kha Goliatha pawh kha nih kha a lian lutuk. Tawngruh leh khap a tih kha. Hmanlai tawng leh tunlai fit in ka chawk chhin a, tawngruh leh khap chu fit khua leh inches khua a ni. Mi a tiang lian tak a ni, phung zawl tham. Ko ei chi pawh a ni lo, per ei chi a ni. Saul leh Israel sipai dang zawng zawng chuan Goliatha len zawng an teh a, an teh zel hnuah an khur an hlau. Davida erawh chuan Goliatha san zawng a teh zut zut lo, a aiin Lalpa lian zawk. Goliatha kut tum aiin a lam atang Pathian kut tum a lian zawk tih kha chiang tlat. Chu chu nia KTP chanchinbu pakhatah te hian an ngaihtuziaka fiamthu an rawn thawh a. An thil thawh te ka duh tlat. Saula leh Israel mipuite chuan Goliatha chu an thlir a, A lian em mai, kan hneh lo ang, kan va lum zo lo ang, an ti a. Davida erawh chuan Goliatha chu a thlir a, A lian em mai, ka vawm thelh lo ang, a ti a. A va han tha tak em a ni. Harsatna kan thlir dan a inang lo alawm. Tam tak chu dusa hian kan thlir a, kan thianpa Pu Zalira damdawi ei ang chauh, a awrpuar damdawi an chawh a, an damdawi chawh kha chak awm ka tia, mum khat kha pali a phel tur a nia, chuan pali a phel zinga part kha no ah chiah ral tur a nia, chuan te te hawp tur chauh a ni, kha ti khawp a chak kha, awi a pumin a ei ni chu. Amah sawi dan kha ka awr puan i keh dawn a maw ka ti. Chuan a ka tal tawp a, ka khur ngawt ngawt mai, ka mittui ta zawih zawih mai a ti. A zan leh a mum dang kan ei tur chu ka huh phurh tawh lutuk a, a ana leh dawn se ka tlu dawn tho tho tlu sa in ei mai teh ang ka ti. Kan mu reng te te kan dawlh leh a ni. I ringtu tam tak chu maw tlu sa hian kan bei reuh a. Tlan chhe chungin kan vawm zuk zuk ro a, hetiang chuan Goliatha chaldar a fuh thin a. Chuvang chuan Goliatha vawm thla tur hian palen a ngai lo, mithiam nih a ngai lo. Enge ngai? Hei hi ni khawvel nih a ngam ni chu kan rinna hi. Rinna bak hmanrua min pe leh nen. Lalpa chuan kan tlai leh fein a chhan dam lo, indona chu Lalpa indona a ti te te a, Davida'n lungten an vawm mai a le, Goliatha thal tawp emaw in ti mai thei a, a thal lo a, ka sawi sual che, bawkkhup zawngin a tlu. A tluk dan te lo chhiat ngai em? Bible hi chhiat chik ru aw. Hetia vawm chu ti zawnga tlu tur a ni. Ngaia ti zawnga vawm ti zawnga rawn tlu a tluk dan kha dik lo. Profile in en ve thin em YouTube velah te. Pu Vana te comment hi in ti ngaihnawm ka ti. A profile bei ai chuan Pu Vana comment hi ka en chhan a nia. Pu Vana comment tak a nek khe sawk mai te ni chuan a nek khe sawk a ti lo. A duh loh lam a hawi. Hnuai lam atang dawm chuan dah awr te a rasia en profile en chu heti zawng an ti zel in an thlek lo tiang ti Pathian an ti heti zawng an ti zawng a thlek a la kher lo heti zawng an ti ti zawng a rawn kum kher a kher engatinge Goliath a chal dar a fu ti sia ngate hmalam zawng a rawn tlu Thil chiang awm tah hian inphum a awm. A theology ril lutuk. Hei chu ATC atanga zir chhuah chih pawh a ni tawh miah lo nia. Theology ah college lam atanga zir chhuah chih pawh a ni tawh lo. Heti zawnga ti zawnga tluk si chan chu maw David-a'n a vawm na tihna a ni lo. Na lo pawh ni se rinna a tha thlah ngam chuan a rin Pathian a chet a ngai tawh a. Chuvah chuan bawkkhup zawng a tlu lo thei lo turin lang lo lama a tukkhum a lo lawk tukut tum lir ho a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvah chuan maw i hma harsatna a rawn tlak chang hian ka te em ai ti tawh suh. Ka hneh lo ang ti tawh suh. Mi chak lo ber pawhin zanin atang chuan a rin Lalpa chakna chhuangin ka chak ti tawh rawh se. Hnehna kan ta lo. Rinna chauh kan hnehna kan chang thei tlat mai. Chuvang chuan kan chaw tur, kan chaw tur a ti hi hei i hre mawlh mawlh teh ang aw. Rulpui tar diabol a kan ching chau ang. Hnehna kan chang ang. Chuvang chuan harsatna pumpelh turin thil tawh suh u. Lalpa, harsatna ka hmaichhawp ang ang chu thlawhpui hneh thei sutlang zo turin keimah zawk min siam thar ang. Puitlingah min ngaihtuah ni maw ka chawi va dah a rum ve lo pa. I chaw chhung a rum khawp mai. Amen pek a ngai tawh. Khar tur kha ni. Le, a point dang leh hreuh. Mupuiin a bu a no a chawp tho a, a thla zar a, a la a hruai thin angin Lalpa chauhin a hruai thin. Thlaleh ramah chhar, thlaleh ruak rum vung vungah Israel fate thla leh rama Lalpan a hruai dan kha Thuthlung thara Lalpan a fate thlarau a min hruai dan hlim thla a ni a. Israel hnam 12 a thlan thla ler kal tlanga Kanaan rama luhpui kha a zirtir 12 te kal tlanga Lalpan a kohhran a fate min siam thar van Kanaan kan thlenna tura min hruai dan a tehkhin a. Chuan tehkhin danah chuan Mupuiin a naute a hruai angin Lalpan a fate a hruai a ti tlat mai. Hei Mupuiin no a neih dawn hian a bu chhe uluk khawp mai a, Mupui in sak dan a thiam khawp mai. Thingzar rem tha lai taka structure engkim nghet lutukin an siam an phuar ve khap mai. Chumi chungah eng eng emaw an zam leh a, buhpawl te an zam leh a, hnim leh hrui chi hrang hrang an tah leh a, Chuan a chhungrilah phei chuan sava hmul an siam ta a. A naute awkeuhna tak tak turah phei chuan sava hmul pangngai pawh a ni tawh lo. Sava hmulah pawh a hmul bit a chhungril ami dup tha em em, lum tha em em hlang hlak kha an dah ta bik a ni. Tah chuan a tui awkeuh ta a nih chu. A naute a lo keu tir tan chuan an bu kha a dup si, a lum tha si. Ee, kei a naute tan chuan maw Pudu Hotel a ni ringawt mai ni. A nuam lutuk, a nuam lutuk ringawt. Chuan a naute an duat zia, an duat zia chu an ril a cham dek chuan an naute te ril cham an hram dek tawh chuan a pui a dawk nghal zawk. mai a, an ei theih tur tawk sazu te, laiking te emaw eng eng emaw a va man thuai a, a naute te tulh zung zung a, hrai zung zung mai a ni, a naute rilṭam hriawmin a dah ngai lo, a va duat em. Tin, ni a lo sa a, an naute ten lum an tih tawh chuan hriawm tian han hram deuh chuan a puiin a thlan zar duai mai. A pui khan ni sa lakah a zar hi a, a pui thlazar daihlim hnuaiah an muhil siai se thlifim in a chhem heuh heuh mai a, an va han tal nuam thiam tak hi aw tir. Tin, ruan surah ril ten tlak vaih Chuan a naute te ruah surin a an na nupa a phal lo reng. Vawt ti an khurh a phal lo reng. Rial in a den a phal lo zawng lo. A pui chuan hneh lutuk in an uap khuau mai a le. Far khat mah hi a lut lo hrim hrim. A phui tha lutuk. A naute te tan a lum nuam ting mai a aircon a nui ngawt mai ni. Khawvawt hunah a lum, khawlum hunah vawt. A va han tha tak em. Tiang chuan a naute le nuam an ti lutuk. Chu chu a naute piang tir treatment a pek dan a ni phawt. Mahse, a naute zeizia leh hun bi inher mupuiin a en reng a, a en reng a, mupuiin season a hai ngai lo an ti a ni. Hei keni chu one season kan nia thil kan man thiam lo mai thei a. Fur leh tha leh thlasik hian an ni chu nei lo a. Vanneithlak takin khawlum in tuar reng Vannei khawp mai thlasik khaw vawt in tuar lo le furpui a lo thlen hmain mupui kha a naute te thlawh an zir ngai. Nakin lawkah thlipui a lo thawk dawn. An awmna thingzar zawng zawng chawpin a rawn chhiat tliah bal vek dawn. An lo teh ten hlipmi chung la ban thlawk thei a nih loh chuan an thi vek dawn. Rial a rawn tla chur chur ang a, an lo teh te deng hlum dawn. A ka chiang lutuk mupui. Chuvang chuan furpui lo thlen hmain a lo teh te thlawh an zir a ngai. Kha ka hrethiam tlat. Chuvang chuan a lo teh te chuan lo upat hret hret khan a enkawlna a treatment pek a dang ta ni chu. Duat liak liak chuan an no duai reng dawn tih a hria a. Chuvang chuan a pui chuan a naute a thlawh zirtir tumin a thlaiin an bu atanga nawr chhuah an tum ta le, a thlaiin an nawr thin a, an naute an tang tlat mai. An bu hmawr a an an dak thin a, thingkung sang lutuk a bu chep a ni sia, an tlakna a sang dawn lutuk. An chhuak ngam ngam lo. A puina nawr chang chang an chang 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 leh thung a ni ve tlat mai. Mupui chuan e ti ang a nih chuan an buk a siam nuam lutuk an thla lel em a nih hi a dik dawn lo. Tinge ka ti ang. Nakinah naute ten chaw an an ngen a an ril an ṭam a, a puiin a ngaihtuah tak chu hetia chaw ka pek zung zung reng chuan nuam lutukin an awm reng ang a, an no duai reng ang a, engtikah mah thlawn zir dawn lo. Anmahniin chawn zawng thei dawn lo, an puitling thei dawn lo, kan thupui chiah hi hma an sawn dawn lo. An thlen chinah hian an no duai reng dawn. Chuvang chuan chaw hi pe lo ila, rilṭam a thih ai chuan tiin thlawh chhawn zir ve mai ang. Nakinah chuan rul pawh an ṭham chau ve thei mai ang. A pui chuan a hrethiam ta. A naute ten chaw ngen an ṭah, an hrah, an hram pawhin a puiin an mangang au rual a ngaithla duh tawh lo. A hre reng a hre duh lo der. A naute te an iak thlawh, an mangang thlawh. Rilṭamin ṭah chhawlin a dah ta tlat. A hmangaih ta lo a mi? Hmangaih e. Ni a lo sa a, a naute te hrawm tiin a pui thlazar daihlim an an ngen a, a puiin thla zar duh tawh lo. An bulah ngawi rengin a awm. An ngenna zawng zawng a tan mah ti lo. A mak tur. A naute rilru tur enge? Hmanah chuan kan nuin min hmangaih, kan rilṭam a phal lo, ni sang an do a phal lo. Ruah lo sur, a pui uap an ngen. A puiin an ngen reng a tan mah ti lo. Ruiin an nan a, vawtin an khur a. Mahse a puiin a en reng, a uap duh tawh lo. A naute rilru ah chuan min hmangaih tawh lo. A nu hi sual tawh e. Hmana fel nen lal a nu i danglam tawh. Sual a ti tlat. A sual vang em ni? Ni nang le a fel vang lo. I man thiam lo tikah Hmanah chuan maw thlarau ah in la no te a, Lalpan chuan a chawm che a, i tawngtai piang a chang zung zung, a chang zung zung. Puitling tura duh hunah che. Thlipui sutlang thei tura puitling tura dah duh hunah chuan i dil pawn maw a rei daih tawh. Chu chuan mi tam takin an hrethiam lo a, ka tawngtai chhang tawh lo awi min kalsan te kha ti. Ka kalsan che chu ni zei dam teuh lo, dawr i nghak i nghak tawh lo, i thle ve i mai ang. Kan hah ral dawn nge ti tawh mai ang. Aizawl ah in phum dawn ti a la kalsan lo che. I tawngtai a hre lo a ni lo, a beng ang a ni lo. Israel fate pawn khatiang hunah khan a ni puitling tura duh hunah amah chuan fahmim in a chawm, amah chuan mana in a chawm. Kan thianpa mah eng an an sawi tak tak mai phei chu Israel fate an duat khawp a, chaw ngen an an tawngtai san ei chak a san an ngen mai chu nia lo, Lalpan fahmim a thlawh tir hum hum mai a ni leh a duar khawpin a thlawh tir a, Israel fate zawn an thlen ve leh an lungphu an tawp tir thup mai. An an tak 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 mai an tam lutuk a Mosia pawh an delh sil awng ṭe mai lo a ni. A thuhsak awm cher cher. Ni e kum 40 kha engmah tlachham lova siamtu Pathian a ni. Chawi la chawm a lo. Mahse puitling tura duh chinah chuan mana supply a ti tawp a. Va hmim a pe tawh lo a, lungpui atangin tui a pe tawh lo a, lei lam malsawmna a ti tawp a, van lam malsawmna a ti tawp a, eng nge an chaw tur? Ral kutah a awm tawh. Ral kutah an chaw tur a awm daih tawh. Ral chu an bei ang a, an sual ang a, hah takin chuan an hneh ang a, an hneh te in an luah ang. An hneh te chaw an ei ang, an hneh te rangka chak an nei sak ang, an hneh te hmangin a inla hausa ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. I hausakna tur i hre tawh em tikha? Thlarau lam i hausak dan tur i hre tawh em? Lalpan puitling turin in fellowship hi a duh tawh chauh a, a kum thuah pawh teen jubilee in lawm tawh hei, a bu pawh a awm, document a awm thlap ta hi a inzep vek. Kum sawm chuang in ni tawh. Hemi hma pawn a khawm in tih lai pawn kum tam takin awm tawh. Fellowship hi puitlin a hun tawh. I mimal nun pawh thlarau ai puitlin a hun tawh. Chuvang chuan no diai duai turin a duh tawh lo che a. Mana ti tawp a, va mim a ti tawp a, harsatna ral chu i machhawn ang a, chumi hmun atanga thlarau lam chaw chu i ei ang a, thlarau lam robawm chu harsatna sutlangin i hawng buang a, thlarau ai hausa dawn! Chu chu Lalpan puitling chaw tura a dah chu a ni tlat mai ni. A va mak dawn ve tur zel a. Tichuan mupui chuan a naute te chu chaw pe duh lo, an ngen pawh chhang duh tawh lo, a hmangaih loh vang a ni lo, hmangaih vang a ni. Kan Pathian min hmangaih dan hi hmeichhe hmangaihna ang hi ni ve lo reng. Hmeichhe hmangaihna chu min ti no vek zan rilru. Ka hmangaih che tih pawh in duh tawk lo, ka hmangaih vawng vawng che tih te ngai. Hminga han in ko te an in ngaizawng te in nan ti e, ngahnge ka hming in min ko pawh in na. Engtia ko nge in duh kha ka duat ti ngai. Oi pa lo i zia hi. Ka duat mai pawh an duh tawk lo, ka duat pui a ti reng a. Khatiang hmangaihna no diai duai kha Pathian hmangaihna a ni ve lo. Pathian hmangaihna chu maw female a ni lo maw male a ni. Pathian hmangaihna chu maw a pa teh mai nia. Mittui hruai heuh heuh hmangaihna a ni lo. Ka duatpui ka ngai lutuk che tih heuh heuh i kut ka lo massage tih lam a ni lo. Pathian hmangaihna chu maw khawi hman rawh. Ni min be rawh thei lo. Chhuhsak ngam hmangaihna, hmangaihna zik tluah. Chak chunga i ngen pawhin ei chi tana tha leh hliam khawi thla rawh. Elh ngam hmangaihna a ni. Kan Pathian chu fakin awm rawh se. Hmangaihna pain a hmangaih tawh che maw tunah chuan. A hma chuan hmangaihna no liak liakin a hmangaih che a. Mupuiin a lo den train ang khan Lalpan a hrual mek che a ni hi. I thlen chin atangin hma sawn teh aw. Lalpan a huai dan che pawh hma a sawnpui che a nia. Kha lai kha a kalsan che a ni lo. Lalpa reh vung vung hian a kalsan che a ni lo. Mupui pawh a reh vung vung tawh a, naute in an ngenna a chhang tawh lo. A hre reng. Mahse puitling turin a duh tawh. Nakinah chuan khatiang chung chung pawh khan a naute ten thlawh zir an la ngam lo, an buaina chhuahsan ngam lo. A pui chuan an bu hi nuam em a nih thiat leh tiang. Sam hmul zawng zawng a theh chhuak a. Nakinah phei chuan buh pawl zawng zawng nen lam a chhiat tak vek a awm hiau huau in an bu a siam a, a naute an tlak an hlau, an thlah phang, an mang ang an chi ai a ni. Chuan a puiin thlawh zirtir leh an tum dawn ngawt a, a thlain an nawr leh a. Mahse an bu awng hiau huau ah kan an la fut tlat. Ka mi chhuahsan a tlak thlak kan la ngam chuang lo. A pui chuan, Eh, kei vawn tur pakhat pawh ṭek ṭek chuan an vawn reng dawn a ni. Vawn tur nei lovin siam leh teng, hmangaihna rorum a ti leh ta. An inrin loh hlanin lempupui chuan thlan zap phur ta mai le. An bu zawng zawng an zap darh vek mai chu fukna tur pakhat pawh an nei tawh lo. An naute an ten an tla lawng lawng mai ni. An va hlau em. Ka puiin min tihhlum a tum a nih hi, min haw ta a nih hi. Tawng thei ni zan rak nasa ngawt ang. An tawng thiam zawng zawngin. Mahse maw, a mit naute angin a vawm. Kan chang chhiar kha mupui mit fiah lutuk hian a hmuh that lo, khaw dang a hawi lo, a en reng. An zinga pakhat mah hi leiah a thlauh ngai lo, mupuiin a lo a thlauh ngai lo tih a ni. Leng thlen mai chak tawkin an bir thlak khalh vut mai, hnuai lam atangin an dawng a, dawng zel a, dawng zel a, a dawng kim thlak. Chutah leihmun sangah te chuan kai pui a, a ti a. An thlawhpui ta fuah Vawmna tlang sang ber aia sangah van lai zawl an thlawhpui duai duai mai. A naute la nuam an fan ti e, mahse an nuam tih vang lai te thla an khup leh mai. Van lai tla dik tak an ni. Hei aia van lai a tla awm lo. Van lai tla lawng lawng mai. An thlan an zar ve loh theih loin an la inlak thlawk thei lo na, mahse an la inlak thlawk thei lo. Leng thlen mai a puin a dawng leh ṭang thei miah in a thlak a, ṭang thei miah in a dawng leh a, nuam leh hlawm inkar a siam. Chutiang taka training pek chhuah a nih avang chuan chutianga train chhuak reng reng mupui chu an hriam hraih mai ni. Pathian mi hman ho em em ro hriawmna hruah chhuah vek an ni ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Insawi duh lo mahse ṭap chunga kraws kawng zawh vek an ni ngei. Lalpan an hman reng reng chu. A mi hman duh a chhem hriam na emaw pumah chem hriam tur chuan an deng hrep hrep mai lo. Chutiang zelin Chinese ho bungbel heng bel ah lei hmang an siam tin reng te pawh hi nasa lutukin an suah an zut mam ti ban vel a, khatiang anga mistiri kut nasa tak tuara bel mawi tak rawn chhuak a ni zel. A mak deuh. Heng furniture engkim pawh hi mistiri kut a tuar an kip. A zan mawi an thliak, an zai, an nawt, an chhu, hriam tinreng tuarin mawi takin an chhuak zel. Kan Pathian tan bungbel nih ve duh nih chuan nuamsa deuhin Lalpa min hmang rah tih puat a ni lo, a cher hrep ang che. Mistiri fapa Isua hian Kalvari mistiri hian ama hman tlak ni tura a cher ho chu maw hriam tam Tak cher tamin tikhan midang tan hmanraw thianghlim a a bum vel atan Lalpan a cher chhuak zel a ni. Chutianga training chhuak an nih avang chuan a naute te chu an siam hrat, an huai hrat tawh mai a ni. Hlauh an nei tawh lo reng reng. Van Laizawl atanga tlak an hlau lo, an ni tan chuan an khum a ni tawh. Van kha hlauh awm tawh lo reng reng. A pui chuan khaile inthlawk theih ta. Khu rul khu zuk man ve rul e. Hei nia chaw ka pek duh lo chhan chu nangmah nia chaw in zawn theihna tur a ni. Chuti maw? Umm, a pui thu awin an han bir thla vut, ma rul an han cham mai chu rul an cham mar zawk a kan hneh. Umm, ka puiin min hual vang, min train vang, a lawm nasa ang ri tlat tawh. Kan man thiam ang chi dul. Khatiang khan a ni, Lalpan a mite mi hman tlak a, a chher, Lalpa chawin a hruai. Mupuiin a buan lo a chawk tho a thla zap a hruai angin, nia nangni pawh, Khi lama inchhungkaw in hmun lo ram tha tak tak bu zawl a thai darh cheu a, helaiah hlau lo pin kan tlan chhe thla a, helaiah la hlauh tur a la tam, helaiah la chi reng rengin min chiah darh zel, kan eizawnna la nghet lei thei lo, kan hriselna nghet lei thei lo, nia kan bu zawl i hai chim hem hem mai chu nih hi mawle, chang thei lovin min siam a, leiah mikhual kan nia chiang zual ngawih ngawih mai a. Khi lama kan ropuina tur thlir tlang dan thiam lo tan phei chuan in beidawng ve duh ngawtin ka ring kan awm dan dinhmun kan ngaihtuah pui ve mahni kan inchanchin hian. Mahse Lalpan engemaw tan a hual chhuak duh chu. Nakinah US in thlen thlak hunah pawh chung mi dangte thlarau lam nun tana doctor ni turin helai hmunah hian hreawm takin Lalpan a train hmasa chu a ni. Heta train chawh hunah chuan a nuam takin in thlawk thlang ka ring thin. Nakin atan tun a lo hrual chho a ni. Josephan in tan in hmaah Lalpan min lo tir a tih ang khan. Nakina mi harsa te lak chhuahna turin tunah retheihna khurah, tunah hun harsa leh hun thim leh hun thlapar awm takah Lalpan min hrual mek a ni. Chuvang chuan a hrual chhuah hunah chuan engtin nge Lalpan a tiang chu a ropui dawn lutuk. Lalpan a la hmang nasa lutuk dawn chu. Chu chu kan hriat tel a ngai. Mi pakhat pawhin hotel a sa a chung ber a neitu pa awm a, a hnuai ber a mistiri kha zuk au thin a, a sang bawk nen, mipui an bengchheng bawk nen, mistiri a au eih thei lo, mistiri in a hre thei lo. Hotel neitu pa chuan Tinge rawn hawi chhoh thei ang aw, ka thusawi a hriat thei ang aw tia umm pawisa thlak mai teh. Pawisa tlang lian tawk a la a zuk thlah thlan. Mistiri pa hian hmu mai chu pawisa hmu mai chu chhar ang hmak chung lam a hawi chhoh lo reng reng a dang a lo awm ang em le. Hnuai lam lik a mel chiang khi lam a ngaihven lo tawlh tawlh. Hotel neitu pan he khat pawisa zawngin a rawn hawi chhuak dawn lo, pawisa lo zawngin aw lungte la lawk ila an vawm lulh tuai vut vut a chung lam hawi chhuak an pu lo nui var var mai a, pawisa ka rawn thlak i rawn hawi chhuak thei si lo a, a ni lo zawk i i hek ta ni kha i rawn hawi chho vat mai lo a, enge aw i hnenah sawi duh ka nei a. Ka sawi duh hian theihna hmangaihna lung te a ni a, i man thiam zel em le? Lalpa hian a malsawmna zawnga vur chu chuan maw kan la tial tial zel asin, mihring in mak lutuk. Mahse hmangaihna lung te a vawm keuh zet pa a lam kan hawi. Chuvang chuan tuarna hrui hi hmangaihna min thlunna a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A lo kan hawi a, van lam kan thlir theihna tur atan Lalpa hian a lo ti keuh keuh thin a lo nia. A then chu mahin a lung te lian deuh hlek, a then chu lung a la te viau. I ei that duh loh phei chuan nakinah an pawm lawng khawvel a vawm mai che. A lung a lian tial tial dawn a nia. Le, a tawp berah kan ti tawh ang. He van rei em em ve khi star 80 em le. In sangai dah daih tur ni. Khitiang battery hmanga vir mai mai chu hnuai awm khi ka duh lo reng. Nakinah khum chawi in tar dawn nia. Kan chairman in phal tak maw. A tawp nan i tawng aw. A rei tawh dawn lo. A tawp nan tak tak a ni. Mupui chu chutiang tak chuan lo ropui mahse. Hei a bikin camp camp lut te khan ngun tak lo ngaithla ula ka duh. Kum 40 an tlin chuan an lo tar ta tlat. Hei vawiinah pawh kan tih tih a, kum 50 kan tlin chuan rin aiin kan rilruna chawh ang i taksa la lo zo lo tlat. Hei kei tleirawl tet atanga Biker ve ka nia, ka speed hi sang khawp mai. Helai motor dan ho te hi a kawng a that teh reng an fel mang lo vek kei chu tun hemi hma chiah hian Ngurah ka lan che a, ka rawn kal hma hian helai rawn tlai ka hlau sia, zan sermon ka sawi zawh a zan ang motor hi ka inthlah thla a, tah pawh chuan kan nau ka chuanpui chu ka entir a. A meter kha lo en teh. Champhai kawng tunah siam mek a ni, kawng a chhe viau a nia. A meter lo en chin teng speed nge tuna ka tlan dan hi ka ti. Ka za ka lo hawlh reng mai. Chumi hma leh chuan Kepranah kan kal a, kawng tlem in a lo mang tha ve deuh lek a, speed meter lo en chin teh ka ti. 120 oi oi tlang ngawr a tlang ngawr a, ngawr a 130 ang. Ka speed hi sang ve a nia. Tluk pawh hi ka thlung khawp mai. Bike pawh motor pawh speed hi a sang ve ve deuh mai ka nia. Ka rilru hi a huai a kei chu. Ka taksa hi ka hrisel tawh rauh si lo a. Mihring te hi hlauh hi ka la nei chin lo reng reng zu nia ai lianpui mi naupang leh chu pawh hian an len pawh leh hian zuang chuan ka hnek phak chuan a ti thei hi ka ngaihdan hi ni tlat mai thei a ka dik lo pawh aniang. Tinge ni a va chuak ka nih vang pawh ka rel leh pawh ni se ka rilru hi chuan engkim a la chawm ka taksa la thleng tawh lo kum 40 ka nih khan hei ka sam hi pakhat mah tuak ngai lo ania fiamtu hian sam tuak lo in ka tar thiam ka ti thin a mahse kum 40 ka nih kum chiah khan thyroid in min an man ta vak mai. Thyroid min sawk kha thyroid a ni tih kan hre si lo a, kan zang ta khawp a, kei 75 ni thin ka kei 49 thla rei lo te chin kan ni thla hman a. Kamis 42 ha kha tha ti ei kan ha thlak. Ka rilru chuan khawi lai nge kan sawn ang aw tih ka rilna ngaihtuahna chu chu a in entir loh lawh lai la tlin tawk tlan ka tlin loh hunah tlin tep ila ni mai tih kha ka thupui ni tawk mai hian entir duh lo ka chiah thlai tawh a ni. Chuan thyroid avang ka sam an chhuak ta tak tak mai hei. Kar ding ka dum lo chuan hei tunah pawn ni khat vek chhin a rawn far nghal phawt mai. Chu kum 40 ah chuan mihring pawh kan tar hi tur. Kum 50 phei chuan khutah khutah khan ka thla rawk rawk mai. Mupui pawh khati tak khan chakin ropuiin chau thei hmel pu lo ni mah se kum 40 a tlin chuan a tha thut tan ta. A lo tar ve ta tlat mai. A hmui te pawh lo hmang rei tawh lutuk a, a lo bil ta tlat. A thla te pawh tliak hniam nuam tawh a, boruak a inhlap thlawk zo tawh lo. Chhum chungah a zap lap thlawk zo tawh lo reng. Tah chuan a lo rul te kha va ṭham chauh leh ngawt a tum a, a rilru in cho mah se a thain a tling tawh lo. Rul a ṭham luh zo tawh miah lo. A hmuiin chilh chhum leh an tum a, ring luh a ring luh a chilh tliak zo tawh lo. Rul zawkin a rawn vet let a, tawlh a tum ta mai. Amah chuan sabzi a ti thin lo. Tunah chuan rul zawkin sabzi chu a chaw khan chaw a hmang leh dawn. Chu chu nia ringtu chau chu maw kan chaw tur hi a min ei leh tlat. Kan chaw tur mi ei zawh hmang a tirah kan sawi chiah a. Rul pawh a ching chau zo tawh lo, a tlan chhia. Vanlai zawh loh chu zawngin a invuah thlawk zo tawh lo. Ril ṭamin ṭam chhawlin lungpui chungah an lup lup mai. Thlipui a rawn tleh leh invawrh chhuak thei ta hek lo. Thlipui la len vir nawk nawk chhumin a zin hnan leh a tikhan thim zingah mang ang em em in a awm. Ni a sat leh ni sain a em chawrh chawrh mai nih khan mupui tar ho kha lungpui an fu khawm thup man muthlu lup lup mai. Chutih lai mupui dang vanlai hun hmang mek aw chuan thlawk veng veng mai si an inchhaih vel a ni. Chung chuan en vo vo man khua har hmel tur eng em rilru tur nia kan ngaih i ngaihtuah chhun zawm teh u. A hriat reng tur u. Kei pawh hmanah chuan ka thlawk tunah peih lo ka mu chhuak. Hmanah thlawk kha tunah chhuang suh se. Chutia tuna mimal a inkawm hi ka chak a nia. Hmaan sawi deuh te sawn i nei tha deuh deuh hlir in nia. Tun, tunah chuan ka chau. Tunah chuan ka chau. Hmaan a ni ka chuan hmaan tan tun i lalpan a duh. Keipawh hmaanah chuan kei te ah hian maw cheng sing khat ka ak ve asin. A kak chiang mai nawi lo ngawt a ni. Ani tunah rawmawl chiang Hmana ka sing khat ah kha tuna chhuang dawn ila maw tunah engmah tawh a si. Hmanah thlarau mai hausa nang pawh i ak tlem tun ang. Thlarau thil pek pawh i dawng ang. Tawng sia lo te nen pawh var maw Hallelujah. Mihring tak na Hallelujah pawh an ti dawn Hallelujah an rau thaw a ni ber. Ye tawngtai pawh kham thei lo. Isua min ka dil a che tih ta hnuah pawh chuan maw Lalpa a ti zawm chat chat ve. Tawngtai ning thei lo hmanah chuan i ni thin ang. Mahse mupui pawh thlawk thin ang. Tunah a tar tawh, a thla thiah tawh, a thlawh thei tawh lo, a chau tawh tlat. Hmana mi ka chapo pui miah suh aw. Hmana mi ka chuang miah suh aw. Maruangi pawn hmanlai chuan vai lal nupui ah ka awm, tunlai chuan ka pu saza nau ka awm. Pu ka nau awn duh duh mai ni. Hmana vai lal nupui ni ka awm ziah lo. Nang pawh hmanah chuan Pathian lal fa i inti a, thlarau lam par i tlan a, tunah chuan maw duhamna puk ah, mahni inkhawngaihna puk ah, mahni inleinatna puk ah i tawm chu ruk tawh a, chu i chau tlat tawh. Hmaan ka chapo pui thei ka ni tawh miah lo. Hmaan chu hmaan tan, tun chu tun tan. Tah chuan a lo mupui chu tar ta tlat mai si a. Hmaan a Petera tui chunga kal pap pap thin a kha. Tunah chuan len dengin ka kal dawn. A man ta lo. A hlawhchham ta. Isua rawn inlar. Isua pawh a hmu ngam tawh lo. Tuiah a suang thla. A va lainat awm em? Hmaanah chuan tuipui sen kamah lam luih Lui ka tunah chuan Babulon lui kamah kan tingtang kan bang a, mi ramah Lalpa hla sak turin min nge, mi ramah engtin nge Lalpa hla kan sak theih a, an nunkhua har lutuk tawh hma leh tur a inang lo. Hmana Elisa van mei ko thla chung. chang thin a kha. Tunah chuan Juniper thing hnuaiah Jezebeli hlavin a tlu tawh. Hlavin a tlu tawh. Hmana Baal puithiam Zali 50 mal ep a hnehtu van mei ko thla thei a kha tunah chuan hmeichhe hlavin a tlu tawh. Chu a vawikhat tawngtaiah van tukverh kum thum leh chanve inkhar tawh a chul thawng thei. Chu van mei van tukverh pawh suhawng thei tawngtai thil ti thei Eliza kha tunah chuan puk ah tawng tawh. Lalpa keimah chun ka awm tawh. Zawng nei dang zawng zawng an that mang vek tawh a ni. Chu hmana Eliza leh tun Eliza kha ngaihtuah a ni. Hmanah chuan Samsona kha Tumah an chelh lo. An phuan a hrui zel te tal chat ur ur a. Filistia sipai sang khat a vuah thlu bung mai. Mahse tunah chuan a mitmu ker chhin a awm tawh. Naupang te a kai det det a, thlarau in a chin sal tawh. Hman leh tun kha, i hman nun kha, i tun nun kha compare rawh le. A inthlau lutuk. A inthlau lutuk tlat. Hmana Davida sandam hlimna in a tlak buak laia lam a hruaia chan dan te, Davida ka lam nasa awm ka tia, a thawmhnaw tla vek a saruakin a ding tawh a nia, a nupui pawn a zahpui a, Israel lal ropui ber chu chhiah loh te hma saruak leh nghalin an lam chu le, Davida khan ka zahna ka la min kap suh pawh ti lo, ka la zahpui ang deuh deuh dawn a ti. A hlim awm ka ti. A saruak a lak ding tawh khawp a thawmhnaw tla vek khawp an lam chu kel kang pain a tia lo. Kel kang khan an hlim tak tak lai khan an lam tak tak mai chu nuam hi ka ti lutuk a, Isua hi ka hre tawh lo reng. Nuam an ti awm hiai hiai. Nie, a Davida pawh hlim lai te chuan a turu ni aw kha a tawng san chu. Mahse tunah eng nge? E tui hna kang chat tawh. Chhandam hlimna Lalpan a laksak tawh. Thlaler tui va lo. Khawram chim buk. Ka ngaihtuah khawram tawh chim buk hram kur kur khuar dan tur. Thlaler tui va lo. Vawikhat chu ka zawng chin a thlaler tui va lawng hi ka zawng nasa mai. Mahse thlaler tui va lawng khawvel a lawm reng reng hleinem. Thlalera tui va lo, tui tel lo a awm thei lo, tui awm lohna thlalera tui mamawh a hmu si lo, chau taka thlawk ang kha a lo ni reng dan dan hun a chu an la inat awmzia hman leh tun a inthlau lutuk tlat. Mahna mupui leh tuna mupui dinhmun a inthlau lutuk tlat. Chu tak chu a ni. Tunah chuan kan thlarau chu a tliak tlat. Hei kan fellowship pawh ka beisei in pha tlat lo. In taksa lamah chuan in rawn present tha viau a. Mahse kan han zai a, Hallelujah Amen a puak that that dawn a mu ka tia. A reset a puak lo deuh tlat mai. A thenkhat thlarau lam nun phei chu piangthar lo in tih dawt dawn a inti hreh deuh. Lehlamah piangthar nun hlim tak mai nei pha bawk si lo, thlaler an inbuk to ri re. Thinhmel kan en ei hmeh riau, ro ri re. Inkhawm lo hreh si, inkhawm pawh sawtpui chuang si lo, tawngtai lo ngam si lo, tawngtai pawn tawngtai nung si lo, ngaihtuah teh. Zai lo ngam si lo, zai pawn hlim tawh bawk si lo, han ngaihtuah zel teh. Kan nun kha ngaihtuah awm ta tlat tur. Kan tuihna kang chat tlat. Khawngaih hmana kan hlimna kha kan ti bo. Khawngaih thlau. Tahana i hlimna kha khawngaih dah. Thlawhna in thlau mi. Zawng ru zawn a ngai. Kan tih bona pawh kan hre chuang lo. Mahse tihian kan hlim tawh lo. Kan tuihna kang chat tlat. Kan buai ni. Umm tikha nupui tar i ni ta. Ni hman ko ai thla kong reuh i nupui putar nupui pitar tiang dareng mai rua i tawp mai ang umiang. Ni lo ve ni lo ve. Mupui in siam thar leh ta chang dawn. Helai takin i ka sui chak lutuk chu. Chu mupui chuan ka tia tar thih chauh lum tha rilṭam ei tur Mizoram a thih tha a tum hauh lo. A inngaihtuah harh ta phut mai a. Ehe, ka thla tliak lutuk vangin ka thlawk thei lo. Engah nge hei ka ui reng ang? Umm, a thar ṭawmna a dal a tia a thla tliak te chilh phawi zung zung ta. A hmul phurh chhe tawh pawrh siam suam te chu a chilh phawi zung zung mai. A chilh phawi pah lo pawh lungpui in khawng chil ta ur ur mai kawlh tul khawp in ka hmui pawh hi rul pawh ching rul pawh a va ti lum thei tawh hek lo bil em mai tah hriam ang lungpui a hmui a tak nawk nawk a thi suk khawp in a tak a. A tawpah tah thlawm hlawl mai. Tah chuan alawm a hma mi aia hmui khauh zawk, a hma mi aia hriam zawk a rawn to kuai ta fan mai. A thla chilh phawi atangin thla thar bit lutuk a rawn to khat ta tlat mai. A hmul phurh chhe lutuk tawh tar bui tawh kha hmul tharin a rawn thlak ta le. En reng reng pawn mupui tar a ni tawh lo, mupui tleirawl. Mupui teenager eh kha a van tleirawl ta em, a hmel pawh a nung ta zak a mai, a mut pawh a chhuak tawh lo, a chau tawh lo, a za tlat, a kaw chhung a za tlat, a zuang a, a thlan hlawp vel ta leh tah zet chuan a vawi khat thla zarah pawh a thlawk leh ta lawng lawng a, ka thlawk leh thei e kha a va tha ve. Kan thlawh leh chin aw, a hma a thlawk thei tawh hlei lo ka invawrh thlawh leh mai chu le, chhum chunga invawrh chho leh ta lawng lawng nuam a va han ti em. Chutah a rin a cham a chuan zawng leh a, Mu a rul a ngam tawh loh khan hmu chu a ka dah lai mi kha ka ngam tawh loh kha nih khu khawnge phuba la te second round kha a hneh tawh loh kha le an pir thla le le chu rul chuan ṭham leh ta mai a mar leh ta zawt zawt mai a hmui thar in siam thar na hmui ngei an chilh leh an thing leh mai le rul an zawi leh ta huai mai. Hnehna chang nawn mupui chuan chutiang chuan vawi khat mai ni lo, vawi engemaw za siam thar lehna a chang nawn a chang nawn a, mupui tar chuan tleirawl thar leh thin. Chu kan Bible chuan Lalpa ringtu dik tak te chu an vawi khat chauh ah an tlu hlep ngai lo a ti a ni. Lalpa nghaltu te chuan an chakna an siam thar leh ang a, mupui tar tawh thi hmabak anga lang mah ni se tleirawl angin an thlawk leh ang a, Rulpui chuan ching chau leh ang a, hnenah chang leh dawn a ti a nih chu. Chuti nih chuan keini pawh zaninah hian sual vangin Setana min lo sawp chau leh tawh a ni maithei. Sual vangin kan nun a lo rum leh tawh pawh a ni maithei. A then phei chu ni e kem luh ngai khawp te pawhin sual vangin kan lo chau sia, kan lo tlu sawp leh tawh hle pawh a ni maithei. Mahse Mohammed Ali hi hrelo kan awm ka ring lo a. The Black Superman an tih kha. He boxer pa hian boxing khawvel awm chung chuan a hming a dai lo. A sawi pawimawh zet chu boxing ring chhungah pawimawh ber chu vawiin zat nge min hnek thluk tih hi a pawimawh lo. I thaw leh theih chung chu hneh tuin a ni thei tih a dik chiah. Nang pawh he khawvel ring chhungah hian Setana nena in inbeihna ah hian Setana'n vawi engemaw zat a lo khawih thlu tawh che a ni maithei. Mahse a pawimawh ber chu tho leh rawh tih hi ni, tho leh mai rawh. I tho leh theih chu chuan hnehna i chang leh thei tih kha a ni tlat. Chuvang chuan kei chu ka inhmahna chu mi ka bung sarih chang rial, aw ka hmelma mi diriam mai suh, ka tluk hun chuan ka tho leh ang. Hei tak hi ni, aw ka hmelma, mi diriam suh, ka tluk hun chuan ka tho leh. Thufingte bung 24 chang 16, mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin. Hei a pawimawh lutuk, tluk nei Setana chak, tho lehna chu Lalpa chak. Kan Bible hi en en hma teh u. Thuthlung thara Lalpa malsawmna dawng zawng zawng hi a thu reng a tih a awm lo, a mur reng a, a tlu reng a tih pakhat mah a awm lo. Lalpa malsawmna dawng zawng zawng hi a tho a tih a tel vek ang. Bethesda dil a dam lo kum 38 na an la rei tawh a nia. Lal Isua va kal khan tih dam i duh em? An in e, tui a fuan in dil a min dah tur ka nei lo. Lal Isua nen tinge ni? Tho ula, i awm phah a la la, i ke kar. Dam lo khan engtin nge tih? Ka thawh theih loh vang alawm ka dam lo. Tho thei ni la ka hmun a, ka na der a mawi tia mi? Ka serious khawp a sin. Tho rawh in tih tawp tawp chi pawh keini zawk kan tih ka ring. A. A tho thei lo reng a. Mahse tho thei lo hnenah Isua thu chu, Tho rawh! Thei lo hnenah tho rawh! Thei lo kha tho mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang pawh drugs ka thlah thei lo ti suh. I thei! Min ti chak tu ah chuan engkim kan ti thei. Engkim kan tih theihna Krista thleng kan hneh dawn a. Tho thei lo kha tho thei tlat a si. Chutiang zel chuan i hmeichhe tleirawl thiam rawn zawn a, Isua'n a ngah tir te a ti a, Chemte tho rawh ka ti a che. Engtinge hmeichhia khan a tih? Ka thi a ti lo. A lo tho mai ni. A mak lutuk. A tho. Zeng an rawn zawn a, Isua'n tho rawh! Keini chu la ka zel. Mahse maw, tho thei lovin a tho rawh, a tho mat. Fapa tlan bo ah pawn a pawimawh ber a key verse ka ti ve mai a, a chang chah phih lai chu a tho a, a kal ta a, khalai kha a ni, a tho a, lai ziah kha ka tho anga, a haw em em, ka kal anga, a ngah anga engmah lo, a tho a, a kal ta a, Zaninah hian i tlukna hmun atang tho mai rawh. Keipawh chu bike khalh thin ka ni. Ka speed a sang khawp mai, ka tlu ngun khawp mai, ka tluk hian ka tho rang khawp, ka tluk ran ang bawkin ka tho rang. Ka tlu muang ngai lo reng reng, ka tho muang ngai bawk lo. Mi min hmu tam mai ka tho nalh mai, kawngkawi leh lamah tlu lo tlanin tlan hmiah. Ka tlu laklawh ti ti reng reng suh aw. Kha kha nia pawi ber chu. Hei tluk nei chin hi a awm a ni aw. Mipa tlu leh hmeichhe tlu in ang miah lo a nia. Mipa tlu hi chu kan tho lam hi a muang tlat. Kan dangdai tlat, kan chapo tlat a mipa chu. Han inchhuih palh ila. Ka chhuih nawn leh tar a ni. Ka chhuat hmeichhia chu maw kha tunah pawh in chhuih palh a, a kal raih raih an tlawm raih zel. Kan in ang tlat lo lo. Upa pakhat pawh insakna chen tla a, a nupui la tla lai a lo hmu chiang sia, chap chuin a rawn um zui thla a ni. Mama pa tia mithi ṭah ten a rawn ṭah hman a. Chuan a bon a rawn tlan tlem, Mama peng ti nge awm mai sin a zuk chah an pa kan la vak lo aniang a ka thleng thla ve chauh a ni. A lo nui vur mai. An nun mi hmang an kan tap deuh uan uan a mi. Tho rawh an pan a ka tlu ta sa sa zial khan nan e. Kan hahchawl pa kan zu phah nge. A tho leh lo i kan muan tlat mipa chu ni lo. Mahse, hmeichhe tlui ka hmu hnem pah. Tumah thu mawng zui ngai lo. Aizawl Zion Street a nula tlu ka hmuh phei chu maw? Awi a ran tan. Ka hmu hman lo khe hmun nen. A puan a bih rang lutuk. Ka ti em a hmeichhe lo rang thei a. A mawng in lei a vuak hmain thaw tumin ka ria. Mahse, tlu ve na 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 chu mawng a vuak ve kha ngai. A mawng a vu dawt ka tho nghal zawk mai. Kha ta rawn kal thla leh chu a kalpui pain a um phat tawh lo. A hmanhmawh thut. In a thleng hma ngawt ang. A chhungte an lawm viau a. Tlu lo se chu restaurant ah ten chawl muang a in a thleng har mai thei. A tluk ka chawrh chang ka e a thleng thuai mai. Chu chu lo in tlu nih pawn hmeichhia min tho leh nghal mai rawh ti ni. Aw ka hmel vang hi ni riang chu ka tluk chuan ka tho leh ang. Tho leh rei khan chanpual a ni tlat. Bartimai a ni se tho rawh ko a che. A tho a Isuanin a kal ta. Levia ni se a tho a Isua zui ta a chu a tho a, a tho a ti ni vek mai. Chuvang chuan mupui ang kha vawiinah hian kan vawikhat chak, kan vawikhat tluk ah tlu lem tur kan ni lo. Kan tlukna hmun atang teuh hian zaninah ngei naktuk nghak suh. Tunah ngei hian tho leh la, chatuan game a la tawp lo. Setana na lo hnek tlu tawp ang che a nih pawhin ka hmelma mi diriam suh. Ka tluk hun chuan ka tho leh ang. A, helai chu in sawi fo bawk a, kohhran kan ni lo, fellowship in ti bawk a, fellowship na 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 chu zalen bawk a ni, ka sawi angin in sawi rual deng aw, Mika bung sarih chang riat tih le. Mika bung sarih chang riat. Ka hmelma. Ka hmelma. Mi diriam mai suh. Mi diriam mai suh. Ka tluk hun chuan. Ka tluk hun chuan. Ka tho leh ang. Ka tho leh ang. Ka nawki san ang aw. Ka tluk hun chuan. Ka tluk hun chuan. Ka tho leh ang. Ka tho leh ang. chanpual tur a ni. Lalpan a thutak malsawm rawh se. Amen. I tawngtai.